lor khom ton hriat chi hrang hrang te kan han lor khom le dona WhatsApp lama tanga min lo thon kan han chul mam deuh te tin tongka ami soite kan han da khom le dona thu ma aka han je tel du mai chu ram huai te hi an om ngei karinga Bible po ina soya thak mu le thla hrang tong te po hi an om nge yang ti karinga chuti rualin heng kan han zia lante ngai thla tu ten in lo ngai thak mi ton kan han la khom ang chi te hi aziak tu te po in kan oi le kan pom vek big lo thil te po a om ve thin thovania chuti rualin mi in ka tonge ka hria e an ti chuan atong ve lo tu ta na ka oi lo chuti khati in ti sak bol bol ai chuan ma ni in thutluk na siam mai la oi lo chin tur te po ma ni hian thlir hrang mai thini la fu viau zok o masin nidang ang bukin ma ni ton angin ziak le mayang o school hrang kan school hi aizol veng hlun tak mai pakhat thlan mual bul loka o mania short break le lunch break vela kan infiam na hun ber po thlan lungkar le thlan zol vela te ani thina tin thlan muala hian nim pata kung thum vel lai omin ara na sa thin khop mai high school no pang har tok vel kan ni awangin ara kha in vom na atan kan mang na sa thin khop maya tum khat phei chu ka kom thin deuh bi ka thian te pahni nen nim patara in kan in dova kan in vom na sa khop maya chutia kan in vom chuan kan sar pakhat nara kan vom fu pal hlau mai chonu pumin ground na thing thin min ban phartira khami nu kha chuan nim patara a in do kha kan sim zui ta deuh chonu puma ban phar chu hre om takani high school life han soita ka chuan a hrang lam soi ma in anui zat thlak lam soi kai ma salokang tirang kalar lai kha ani a kan school chokidar hian jing ma dewa room kalna ta la zong zong hi alo hong vek thina kongka hong chuang lovina da school no pangkal ma sa in kan hong mai thin tu khat chu kalpa in tiranga kalei thla a ka muam ti ila sa da muam ang hian ka muam thiam lova atui te khatui lo hi ka ti thin khop mai ka chak vek lo chuan ka ei theilo mi in an uar ma tui ti wang po ni lo khan kan muam ve mai ani oma school kan thlen masak bera wangin room kongka ka honga hemi chung zong hian tiranga tui ka chak tur kha ka muam pung to a tuver kongka top ber ka hon rolin ngai tu mi alovin nuailama ka chak thlanghal puata ka muam khol rei to a tampo atam reu phian mai chutia ka juk chak thlachi a chu in nuailama tang hian por in tungei ni ron chukte aron ti treng chuai mai tukvera chuan ka juk dak dek ka awa han poi ber mai tak em tukver zon chi a chuan papakhat a chip kol tliang hlar mai chumi khu tur ni om taka sam om ang te zu aseya ton ko la mai hi jing nilum ain alo thu chu ni in mundang chak fu na tur po tamte lul nen a chipa tak chuan ka tiranga muam tui ka muam rei dewa wanga sen nuai to mai chu ka juk chak fu chu ni in aron hoi chowa a maya chuan a luang sen thlanguai maya min ron kok sok soka thin rim se chil treu hian ron chukro neki duem aron tilea phur lo zetin in nuaya chuan ka chuk thla kapu min ngai dam ro ka hanti po chuan alung oi thei meu lo sufai vek ro ati por le hlura keima chil chak nge mai chu form kor lumin ka han ruk fai sakta a chip kolpo tle hlar khopa ka juk ruk sakle ta ka chuan thate te in kan in kalsan ve thei ta ni kha pa te khaladam ve takang mo ka chil chak khum nu ani a kalaka in chuang theivak chu ani big lo aizol khopui chunga school chepol metric kan exam ma chi a phei chuan kan school kha metric a an nil thaka metric kan exam don kumpo hian principal thar kan neya result tha nei nge tumin zirtir tu te an tang khop mai chuwang chuan exam don haya phei chuan study ke min nei pui ta nge a heta hian ania khami kuma kan school atanga metric zir zong ten kan soizui fo tur thil ton kan nei tak chu study kem kan nei atanga kar kha chung kha chuan boina engma kan tok lova tluang takin kan kempa lekha min zirtir na salu tukha kan ning thin via veti mai lo chu thian te nen kan om hova anuam kan ti phian zok kar khataliama akar le apo kem chun zom le in akar masalama zanlama rei deuh lekha min zir puya wangin kan muta chuak thin hlom khop mai
zan khat Miss Dorothy min zir pui zan ani nge chumi zan phei chuan kan muta chuak hlom khop maya kan zir hlei theilo ani ber mai Miss chuan in ngoi e mai pahni zela in kopin thlan mual khuzuk tlan hual ula in lo lu huna midangan tlan ve zelang atia ti chuan pahni zela in kopin thlan mual chu kan zuk tlan huala thlan mual hi ol samte a tlan hual thein konga kual veka tlan chung po a reilo minute thum vela ni maya mi pa ho atlan masa kan tronga pahni te in kopin kan tlan zuita anu hnung lama meichia an tlan ve thunga meichia po an tlan zo trep mi pali ba kan to lo hria ti le sang ki mi te kha anu hnung ber dota tlan turan nia an ma mi chi ate an ron lu rualin an chuak ve ngala an kala tanga reivak lova thlan mual lama tang chuan meichemang ang au tre chulri kan hreta thut mai rang takin kan tlan chuak ngal huka kan Miss Dorothy po aron tlan chuak zui ve ngal pon ka chuak mek la hian hria ti te pahni chu man mo em hian school lama an ron tlan dora sang ki mi phei chu aron trap ti nge engemo lawan ne ni ti an mela alang reng maya ma se kan zo ma in Miss chuan office lama a hruai lut ta daya anuwa sang ki mi hian an thil ton chu a soi le vek tho a soi dan chuan khatia kan tan ve tur kan suak kha school ko ta tang khan thlan mol ko nga khan kan tlan kuala nim pata din na zon thim kan tlan lai tak khan khoilama tanga lo lang nge po ka hrelo kan bul lo ka khan mi pakhata loading thuta ka tlan lai kha ka bana min lo man chota ka bana min man rol khan ka tak sapum hi ka hit chuak ve ka ni mai min man tu chu hria ti po khan a mu ve nge a tal chuak ka tum lai chuan chu pa chu alian tuala nim patazar nuai ber kha han tong phahialin ka hria ka trevak waka hria ti kha awak wak boka ru matanga in ron tlan chuak thoma khan min man tu kha abo da ya khoilama nge kalpo kan hrezui lo khatiang khopa palian kha chu mi hring ni se khoilama po kal se ka hmuzui nge yang ti in an thil ton himin hrila Miss Dorothy hi kan zirtir tu te zinga chuan a Chris ber kan ti thinani kumtluan in devotion huna voi khat ma mai mi lovin devotion min nei pui tluan thaka heti hun lai metric kan zir kum hian an ko fran ke tripi a hruai tu ni lai ani nge chu tiang mi pathian tri mi tak chu ani a hria ti thil tona wangin naupang ho chu kan phok lekin kan hlawani ti a hria kan ruma chuan ron kalin aron tong traya chumi hnuwa chuan min mutir ta ni meiche hovin an ngena wangin ama po chu meichia le mi pari ana inkar ola chuan thuthleng chunga aron mu ve a asir beramut kalo chu kher kha hemizan hian ka inchir khop mai kan mu re zui dia ka ma se tu ma chu kan mu hil lo ni in ka hria kabul lo kamu Jonathan chu amuthil le muthil lo hriat tumin ka va kheu china alo hoi rang khop mai chu tiang de ovek chu kan ni in ka hria kan mu re thap na tu ma kan mu hil lo chu tia kan mut men kar lai chuan thlan mol lama chuan zo te hur ram ni om tak khi mi hring trap ang deuh hian a ram nga ka meiche ho chuan an hlau hle ani ti thoman nei zui dana chuan a chiang reng mai bok ma se Miss chuan lausu zo te ni chu heng thil hlau zong aya thil ti thei jok pathian nei tu kan ni alom ka zuk fia nga tange hatia a tho zui ngala meichia kamit nge ya ka mu to a chuan kan Miss tu ka huai kha kala mulovin ka hria zana thlan muala meichia ma ni chau le ngala thil fin fia tura kalngam kha a huai chu thu ran ni se pathian nei tu ani na alang ni in ka hria ru matang chuan a chuak zui ngala thlan mua lampana akal thom po chu kan hre thei vek chutia mi sa chu atanga rei lote a chuan nichina thlan mua lama tanga thom lo chuak naute trapri ang tak mai kha kan school chung kan mut na chung ceiling chung a chuan aron in sona thok le khata naupang uar em an trap ang mai hian ron trap ta thut mai tu ma kai tho chop ngai kan omlo kan tho chuak ngal veka tu ma in hril chop ngai lovin kan tlan chuak ngal veka
mei che lam phei chu an trap pur to hlom mai kan mi sport chu halo tlan chho ve le wata kan tlan chu asan vek ru ma chu na tlan lu ta atong ri chu kan ria ma se athu soi tak chu kan hre chi alo ka hriat dan chuan kha thil kha hau ni mai in ka ria mi sin chu tianga a han ti ta ka chuan thom po are zui le wanga kan mis chuan min ko khom le in hemizan hian miss Dorothy hi mumia lovin mi pale me chiri an inkar ola athut lai war thaka miss chuan hlaumi lo ma se nau pangin kan hlaumi au sia atuk zan atang chuan kan principal tharte in sak thar lua mai theitura an pe fel vek to ma se an la lua lo floor ni ola kan in son ta daya khami tuma kan thil ton kha zirlai nau pangzong zong in kan hriat vek ania mi ton angarap thlak le a hringa hran taka tong su ni lo ma ila khatiang thil kha chu thil thleng thin pa ngai ani lo ti alang renga amak pi alama ram huai na tho ani lo chuan pu tur dang awang ema kum som chuang fe nuwa ka han soi chuak vele ani ka mingin min ko tun hnaya YouTube video pakhata mi pakhatina thil tona soya a minga othum takina ko thu a soi ka ngai thla khan kum enge mozat liam ta ka thil ton khamin hriat chuatira ngai thatu te tan ka han chop chuak ve duwa rap takle makdang dailu tuk phei chu ani lem lo khati hun lai khan sawa ve kha kan la ching khop maya airgun VX100 Springer ang chi kha ka nei ve thina nu le pa pi le pu atang point kan chung ko hi silai chilek ngai mi alo kan ni a airgun ka han lei ve te kha then khat te phei chuan min fiama ikap thiam ve do nem ni te min tia a om ve tho silai chileka mi han chun turwak kha kan om lo boka ma se airgun ka kha kalo ti mi phian thung ka duang thlapa airgun kha ka adjust chuan metar som vela hla a hian be chan om mi alowatin ko topin changel na amulu na nga ya hian voi ni voi thumte azonin ka kap ve thei thina silai chelek mi lo om deuh anga langkha ka kap thiam ve riau ti ila ma ni in fak ar ek chu kan ni em long chu mo thil ni na dik tak po ani ve a ka han ngai tu le thian sawa ve pa ngaya ka chu atum ram kalpa keng mai ni lo a ve ka ve pa ngai tuma som ai tlem sawa ka ka thla ka hremi alo som chuang hi chu ka kap zia voi khat phei chu par tlan ka mu fu a kul her hlir ipte pui khatte mevin ka aka khochunga khatiang zat sawa a ho kha ka zak le sia na thial ten ka khu bo ta vela sawa ve po khanuam ka ti khop mai tun nuwa ero nungcha te hum halna thu le hlaten benga lu ngun boka ka airgun po neireng maila ka ak chuak ngai talo tum khachu kan kholui mun tu na chuan ngo noyani to kholui tlang kan ti mai lama sawa ve in ka kala sawa ka ve hian mi ka hruai pe ngai lova ma nia kalmai nuam ka ti jok thin kholui tlang a hian na khara tlan sawa an tam thin khop maya tollot rual le wathu ba ka tuklo kolrit le tukhum vilik te an tam thina wangin chumi be seya kal chukani na khar hi a mun dewa omani awangin ve anuama a om na lai mun taka hian kan kholal thana oma kan kholal fanula dam chun hi aizol lama omin lal than po hi anron enkol ve renga anron ti faya barb wire ten anron hunga tuna po lal than hi thatakina la om nge chumi bulvel chu na khar om tam na mun ani awangin lal than le a chevela hi chuan kan kal jing khop maya engma ka tong ngai lem lo chumi tuma kholui tlang ka han thleng le chu magdeu mai hian sawa an lo re duak maya na khara tlan lui thin te chu an lo re duk maya sawa ka turan om mi alo wanga ka hoi lai chuan ka chaklama hian thoma ron risat sata karin dan chuan varhitemo varungemo na khara tla zongani karing uluk taka chulam ka en veng lai chuan chiang le fia zet hian ka mingpum dik takin min ron aw tamaya o chu meche ofel fai takani kan khuwa po hian ka mingpum tak hi chu an hrelar lo khop maya ka pian lima ka minga tana min phua dik tak chu gospel lalparam tanaram hne zela ti ani de du amai
ma se ka birth certificate a chuan ram hne zela ti in kan ziaka hi ka hming dik tak ang main an hriat jok po ani kalai a hming hria hi chu mitaman omlo ma se chu mi tuma min ron ko tu chuan kalai a hming dik tak hian a tluan thakin min ron ko changfol maya mei che o ni ti ka hria ma se a o atangin tunge ani ka hremai lo tu tene momin ron fia mani karina wangin tungei ni tin ka aule ta thom la chu are azui le ta dai mai le ngal tunge ni hriat tumin o lo chuan lama chuan ka chhozuya ma se min ron ko na zon vel ni ka hriat la ya chuan tu ma an lo om der lo angai na hremang lo zeta ka hoi la chuan thingvok pui kung lian tak akung zong nong hrui le hul hu zam pol chuat na puklui mai in chung chen vela sang atang chuan chiang zet mai hian min ron ko le tamaya a o chu min ron ko ma sa tu o ang chi a kha ni a chu thingkunga chuan mi hring lon ni se a lon thom ka hringe ngei tur ani a min ron ko ma saka ka omna atang khan hlam nga vel bak ala ni lowang mei chia le ngal chu tiang hrui zam tam lu tuka thom nei mi alova alon thei ka ring lo lau na in min ron man thuta thok le khata ka tlan cheta chiama kong thleng rukin ka tlan thla a voi khat ma kholhui mola hian keima in sawa ve in ka kalnon le to lo khata tang khan kan se vela hian mi hring ni lo ram sajinga chiar tel chi ni boxi lo min chen pui tu hian om nge yani ang ti ka ring hetlat to a kan khomi le sa te jinga po ka hming puma min ko thei an tlem te lul nen khatianga chiang zeta min ron ko tu kha tu nge ni ta ang ti tun thleng hian kala hre chuak thei lo na rin dan le ngai dan chu ka nei thiam mai pasal tha le ram wachal ten an ton thin an ma ni ko tu ang kha ka tong ve ni ngei ka ring ta a hnu dewa ka pu hne na ka soya ka pu chuan hetianga minga min ko tu hi pasal tha ram wachal te le ram wak mi te chuan an tong fowania fin fia point mu turan om ngai chuang lova adong song tu tan chuan thil nuam ni lo ma se har satna engma an thlen zui lem lovaniang hatia a soyang tak tak hian a hnu ze la po engma ka tong zui ta lem lovani si rang fawang kho theng thot lai ania ram wak mi tan chuan ram chu anom hun lai takani tlai khat chu kan then om pa bia ka lo leng lut hlol maya thian pa naktuk chu ram chuakila nikum inchul noya si kha kan chang do nem ni aron ti a keipo chuan kan changa nga ni maya lom kalo ti ve maya atu ka chuan bia kanen chuan si chang turin kan inzui chuak ta zan ri ngal tum kan ni awangin kan man mo em lova chun la ya nikuma kan chul po chu kan thlenga riana tur thlam hluiom chu nimte na ro bo na sat to awangin kan hantifai thuaka a mun te chu kan han sam faya chutia kan riana tur kan ti fai zo meu chuan tlai la malo ni to a reilo te han thu cholin kan si chan tur ber chulmong lama mi chu kan panta a si kan thlen chuan hnu te chu kan han ena an lo tlan phian mai si a sati sang ni ka kat nok mai abe se om do ne ti in kan chan na tur thang te kan do a ke chu si sir ding lama thing se ku nga ka oma ka thian pa chu si mong lam dewa om thunga chutia thang te kan do fel chuan khuwa chu athim ti ta der maya reipo kan thut ma chuan ka sir thlang dewa tang hian thoma ron oma salian thom nia ka hria ta wangin rang takin ka hoya ka silai chuan ka tin tawang mai thom chu alo hnai zela keipo ka in ring peng pong khop mai ka me na ka han chun chuan sangal lian zet mai hi alo hoi shu a chuta ka silai chu puak dotin sangal po chu thanglama chuan ari thlangal buan mai le chu vele rang takin ka chuka bia ka po lo chukin ka saka hnu chu ka chuita a thi po a far thlak zeu wangin kan phur hle mai reipo kan chui man lowang tia hian mi hring na tuar room kok ri ang mai hi kan hria bia kanen po kan in mel ngal hro a thom kan hriat na chu kan hma lo kan i awangin kan phu chiang hle bok chuta ka thian pa chuan tungei ni
an ti chu thom kan hriat chu a re ta tloka mak kan va han ti mai tak chutia mihring room thom kan hriat chhun zom tak lova chuan kan hnu chui lai bok chu kan chui zom le ta kan chui thlak le mot lai chuan kan hnung lama hian ni china thom kan hriat ang tho kha kan hrele tatlat mai rang takin kan hoi rual thota kanin en rang kherasin tungai ni pui theina che kan neem ka han ti chuan nutling lung che em a trap ang mai hian a ron trap tamaya chulai vel chu a khok rum thei trap thom chu arap ma wangin ka hmul thi te chu ading veka tungai ni ka ti le rual chuan kan hnunga tang hian engemaw hian min ron su fuwa maya kan tludun chiang kher mai chuta biaka chu a kere ka pot tu ang hian thanglama chuna tol thla hona a trering ang mai ke chuan rang takin ka wada abana ka chela ka pot leta ni kho hrelovina zui ngal ke po chu hlo wangin ka khur ngal zoya ka thian pala engma hre to box si lo nen ka puwa ka thei to pin ka tlan chho puita ma se kan hnunga te ka sira te ka malama te chuan nutling za em mai le rap zet hian anui uara lau nen ka thian pa ber engma hre to box si lova ka va han be dong tak chuta thom chu voi le khata re dok mai lau le angai na hrelo tak chuan ka hoi kual ruaya man mo zetin ka kal zui ngal zata chuta nutling thin rim okhur lak hian he ram hi ka ta ni voi khat ma local to su aron tia anui zui ngal uara ka hlau lu tuk chu ka khur zoya ka thian pa pachung chuan ka tlan ta chara thui fe ka tlan hnu chuan thoma to lovang ka tia ka chol ta ka thian pa chu hatin ka soi noka ron harin ameng diar mai chuta phok zitamin en chung hian kan hnung lam chu akoka a khur zoi bok kan hnung lam ka hoi chuan le ka thil mu chuan min va han rap tak em nutling dang bai mai hian min lo thli renga ala nui vur zui aban chu sei takaron banin min ron khoya tuma ka lo tre thota kan tlan chhun zom le ngala ka thian pa po alo har to wangin ka hnunga chak zet hian alo tlan ve bok ria kan tum kha ania kan thil to na wang chuan ria chu khoi lama chumi zan la chuan kan tlan ho a kha thil ka to na tang khan tun thleng hian silai nen kalaram suak le lo hrim tun hnuwa hian fiam thu angin soi thin ma ila a hun lai kha chuan hlau takani ti in kan then pa puza ma chuan a thil ton min hrilani in rang kholian lem lo tak kan nia mi hring po zathum chuang or chau na khuwa kan nia chutiang khuwa tual thana rap thak zeta han thleng chuan khopum min thonga kan phili buai ve kani ber mai kan khomi le sa jinga chutiang tual thana rap thak le nun ron thak zet chuti du an po kan ring phalo ni ber mai kan khomor in masaber hi in sak tharnin thlani aliam fel o rang tia khan gor khali chung kuwa kan khuwa ron pem ten an lu athan ve chawa an in tur po hi khotlang in kan sak ni in aban thing zai abang dap le achunga chuan rangwa an manga achua ta tan thing phelan mangbok an pa ber hian thingtlang alo neya kut na tho athiam lo wangin thing zai na in hlo thina fa pakhat nei to in an fa hi kum ni mi vel chu ani to me an nu hi nulian lampang ngolam deu kumla upalu tuklo ani nge a an pa thing zai lo atangin dor an siam ve a dor hanti lema e chop dor mezial ku wa le in chung khurma mo chi enge mo ba ka naupang lom mom som te an zuar ve a an na veng hi veng mor lamani awangin dor tu po an nei tam lutuk lo amai ro chu kot chua lamani awangin mi han vei wak vel te tan dor arem changa hlok tak chu ni lo ma se zu muam man te chu an hlep ve theinarin an chung ko nu ber hi a hming tak po a ko lovin di tin kan ko veka mizo tonga thiam ve nial nuala a thiam angami biak le chon chhaya pe ve phian ba ka ama kha nunui du le mel nel chi ani ve boka wangin naupang poin an nel phian hlom
tu khat chu an then oma mi te thil lei tu man vakal chuan an lo la in khar thapa an lamu ani ringin jingdar sari le chan ve vela an vakal non le a chuta po chuan an lo la tho lo cheu sia thil lei tur vakal hi mi panau pang kum som mi vel ani nge chutia PDD te nu fa an lo la tho lo cheu chu a thil lei tur lei du box si chuan kai tho tumin kong khar chu han soya chutia a han soi zong chuan kong khar chu a pot hong tamaya in chung lama juk en chu rang taka tlan le tin a PDD a thi an ina thi sena tam lutuk aron ti tamaya ni ome chutia an fa pai na ron soita ka wang chuan an chung ku chu man mo takin PDD te in lama chuan an tlan phei tuaya PDD ruang thi sen ne na in chi a pia nuaya lo let reng mayan mu chuan in chunga lut lovin khotlang hruai tu te an puna OIMA information atanga ron puang zui ngalin kan tlan khom zunga keipo atheng ma sapol kani baka OIMA a hruai tu te zinga mi kani ve wangin mi puinol pui chu in chunga lu phal ani lova OIMA hruai tu kani ve wangin in chunga lu chilin thil then dan po ka mu chiang khop mai PDD chu thomhno mu malpo Halloween bangthlang lam kil dewa alo mu a anute fu telina ombora voi khat vi ni in adula voi thum vi ania adula an vi na pakhat phei chu vit satlia mai ni lovin chemte pir thler zui ani ti hriat takin khap chen zet tur hiana ko hok maya nu ma le thil om dan enin mei chiat mi pat na lam hoi hur sual wanga thil thenga ni nge in alang PDD thi dan chu arap thak tak zeta chu ai ma aril ru khoi jok chu afapa kum hi mi a shoka zaina hnu ma ko phei hok le ruang om dan le banga thi sen kai dan atangin naute chu rong taka a shok zayani hnuwa tual thatu hian bangden na ta na mangzuyani ti hriat tak hian bang dungchen vela sanga thi sen a kai sen nguaya a ruang po chu rem lo zetina lo let nga ta lainat om takani an in chung chu thi sen li rina khata ni ber mai bangle chuata te chuan thi sen a chik sen tiar tuara thing phel chuata chuan thi sen a luang koi ngi ai nguaya chu mai ni lovin chuat onga tangin in nuailama thi sen far chu atling khom hnek nuk mai boka arap thak ti hian tual tha na rap thak dan chu asoi fia lo jok hial ome he tual tha na rap thak taka hian amo phurtu kan khomi le sa nge manzuin hemi chungchang hi chu kan soi tum lamani lo wangin thui takpo kan soi zui lowang hetianga anupui le afa pa chunga tual tha na rap thak taka thlenla hian PDD pasal hi thing zaina riak bova anupui fanau te chanchin hrilin anzukowa khuwa alo thlena a hril hai mel le alung che melte a hnu zel a kho harlu tuk om ngai na po hrelo le tong le choi na chang po hrilowa a han om zui chu khongai thak takani anupui le afa patual thi hnu hian an in lama ama maya om tir chu thalowa kan hriat tlana wangin kan khovi CP te in lama thlani chung don chu oma soito angkhan anupui le afa pathi na wang hian kar thum chung chu chomu mala eilowa biak po in mi chan na chang a hrelowa in chunga om nuama tilowa kholaya avei kual thina a kho harle lungleng wak vel chuan ama chunga thil thalo ti du mai lavin kan VCP te chung kwa hian an veng deuh topa an in atang po in kal hlatir du lovin kal hlata hantum deuh po in an kai ho thua thin chutianga thla chungot mai boi pui nga ya om nu chuan alu sun kho harlu tukle mule malpo neilowa vai deuh ruwa ya om churon har chho tanin a har fim deuh nuwa chanchin kan hrezui ta lem lova ma se anupui le afa pa te eroin kan khuwa chanchin an nga don chau zo kaloni an chanchin hi an thlache dan ataka hre phachin keini khuwa le tuite hi chuan kan dam chung zonga kan soifo tur ani to don ani an thi santak an in khatu ma in an lua zui talova tual tha na rap thak tak khenna munani awangin tu tan ma han ro chun zui emo han lo emo achak omlo e ma wangin an in chu khar ania tala in a kong khar po a in kal khap renga hetianga PDD te nu fatha a hrang ti soi chuk ma saber tu chu an then om PDD te in atanga mau pui tluk vel zeta hla om pukol ani in
PDD te nu fatha a hra nge yani ti a hriat tran dan chu hetiang hian a soi khatia kan then om loka tual thana rap thlak taka thlen nu khan adik tak chuan lunga muang lo du khop maya kanupui fanau te po anral ti zo veka zanlama hanlen chua san le chua bo san chi po an ni lo kan fa te pathum le kanupui chu mani ina po an thlamuang theingang si lova chu wa chuan di thi atanga thlani chung kha chuan voi khat ma kaleng chuak ngai lo hrim hrima in lama ka om chot zela ani na taka chuan khatiang taka thi na rap thak kha chu an thla shan mai rin na po alian du khop mai ma se thlani chung khan thom ri wa tak ngial po engma kan hrengai lo PDD pasal hi kan khuwa achua san zan tak kha nia chumi zan po chuan leng chuak lovin ina ka oma atir lam tual thana thlentir ang em kha chuan kan nu po in a hlau lu tuk to chi abik lo athi atanga thlani chung khan thom ri wa beng han la deuh tak ngial po kan hriat ngai lo wangin kanupui po a thlambuang tan deuh to ni in ka hria leng chuak lovin zandar ko le achan ve ve la chuan kan chung mut dia ka reipo kan lamut ma in kamu hil thuai nge enge mo thom ri deuh hroi ka hria ta wanga ka harle la hian zandar som pahni alo ri don thuak to nge a kamu tui lai chu enge mo thom han ri deuh hroi chuan min ron ti hara ka har chu la hian thom ri chu ka hriat man vuai awangin ka han ngai thlachiang zui wanga ka hriat dan chuan thom chu kan in hnuai atanga ron ri chuak ani in ka hria ma se chutia ka han ngai chan wang nuwa po thom ka hriat zui tak mai lo wang chuan muthi le tumin ka in hera kamu hil le don suar to tia chuan thom bok chu ka hriat chhun zom le ta mi hring nuk chat tur han thori hroi thom hi a ang berin ka hria thom chu kan mut na zon lok in hnuai atanga lo chuak ani boka ka hrechiang khop mai ka han ngai thachiang dewa ka mut na hnuai zon in hnuai lama chuan zoite te a room dat thom ka hrezui ta heti lai hian kanupui fanau te ero tui takin an muhnar sak hloma thom an hreve lo chu kalom letling zok a chan po chu tiang thom chu an hria ni ngat chuan an hlau hle don ani ti ka hrechianga hreve lo se a tha ka ti zok room dat thom chu a om na nga ya reng lovin kan in hnuaya chuan a in son kuala ka beng do achiang taka ka han ngai thlak po in mihring room thom nge yani a ka hriat tla ta wangin patlinga pumpa mani in luma nge launa awangin kamur chuma ka multhi ading sung mai boka chutia thom ngai thla ka beng ka chit kar lai chuan PDD te in lama tang khan nau pang trap ngak thoma ron chuak zui ve ngal thuai mai bok atira chuan zo te hram thome mokati zoka ma se a trabrei tula mihring rol nge yani ti hai rual anilo trap thom chu achangin a ron hnai thuta kan in hnuai atanga ron trap ni mai hian alanga achang le atol hlale daya chutiang chuan inkar hnai te ni sia mihring pa ngai ta na in son na man om hau si lova chuan kan in le PDD te in bor vela chuan trap thom chu a in chhuat chok sek ni mai hian ka hria zep thu cheng lo patlinga pumpa lau luata wangin mani khumzola ngei kamut handap to mai thok le khata thoma re duaka in hnuaya room dat thom le nau pang trap roi ri te chu a re zui ta maka thoma re zui tak wanga chuan min kian san don ta aniang tiril ru chungin kamut munatang chuan ka in beng kanga ka han hoi chuak chia chu ka tre thot mai nge kan thosi len zar hi annet angchi sarkarina sem ang khania thosi len chana chuan PDD te nu fa chuan chiang em hian min lo en kalmaya chu mai alani lo mi panau pang kum hi vel leka upa anu PDD in a pom lai chu a shok zaina ko huwa watang chuan a thori hroi maya thisen duk pui ron luang chuak ngua in PDD taksa chemte vi na nuwa tang po chuan thisen duk dum khui mai hi aron luang chuak zoi reng boka ka hlau ma wanga ka trerin te lul nen kanupui fanau te chu enge moti taka zem tuan ome moti mai turin tui takiran muhnar sek ang loisi
khatia ka han au chu thot rol khan thosilen chana min lo bi reng tu PDD te nu fatha chu khoilama nge an kalti po hriat man lovin an bo zui ve ngal mak mai boka chu zan khatna ka thil ton chu ani he thil ka ton le hriat atanga kar khat nuwa kan nu in thil danga tong zui ve ta chi abok kanu puina soidan chuan thing voi thum ka phur nuwa ala ma deu na a thing han phur le na tan chuan atlai deu to ka hriat awangin chuak le to lovin mei kanuna heti la hian kan fa te ero thian te komin an leng chuaka tuma an umlo then om lama chuan thom chu oma ma se kan invel chu a re duak hian a hriat thunga cho chuang kain cho ka chuan chung hian ka insil faya ka insil zo pindana ka inthak mek lai chuan ka hnung lama hian enge momin ron su thoi deuh thuak tu an oma ka hriat awangin ka hoilet vata ma se tuma ka mulo tuma ka mu lem lo wangin hlauna em po ka nei lem lova ka in thak zo ka cho chuan ngai ventura ka chuak tur ka in herle chi achu ka hnung lok pindan chunga thuthleng kan da chuan PDD te nu fa khangoi rengin an lo thu a ka mu chung kha hun rei lo te ani ma se chuti chung chuan ka mu chian ma wangin an mel le an lan dan zong kha chiang takin ka mu in ka hre chiang khop mai PDD kha athi laya a om danan soyang chi in saruak deuh thoin a oma a om bora chemte vi na laya tang khan thi sena luang chuak zoya afapa kha amal chunga pomin afapa chu ama lam hoi zonga pomsi in alu chu kalam hoi zong in ron hera an tak sapum mai kha thi senina bo khat ve kani ber mai an nu fa chuan mit khap lek lovin min lo mel kar mai ani chu ka tre tuara tre teng tung chungin thenom te in lama ka tlan phei dora chutia laule mang anga an in ka wa tlan lut chu kan thenom pa pusia ma chuan min lo chiaw avin kan in chu awa fi ale ngata ma se engma mulo ani in engma awa mulo ma se ke in ka mu chiang sia engma awa mu lo wang ringotin ka hlau lo pha der si lo kan ina chuan ka ngam to der si lova erong ka bol chung zongin pusia ma hian min ron ompui taringota tin ka na thok ho in ka thlen rualin min lo hrila in ka thlen lai po hian pusia ma hi kan ina alo la om nge hetiang thil ka nupui na ton vele tak nuwa hian kan nu chu kan ina chuan alunga muang thei to lova nupui te berthla amuan thei lo chuan ma ni in lumpo anuam tak thei to lo heti lai tak hian kan in lua lai chu kan sakna rei to a aro ram to in sak that kan tum lai takani hlova nu ber athlamuang thei to si lova ka tum aya ma in kan in lua lai chu kan thriata anu te in bulloka in dang kan rel zuita in kan rel chung hian anu te in nuailama kan in beng lut ve no a hetianga kan in son nu hi chuan chung kuang chuan engma kan tong zui ta lem lo khang thil kan ton te kha hriat sual pale mu sual pale mo doi luata wanga thil fin fi ngam lo wanga sang anga soi zui tamai kan ni lo zia po khotlangin kan hre zui ngal ti ila kan chung kuwa in hetiang thil kan ton atanga kar khat em po aliam fel ma in thil dang tong ve an om zui ta chi mai boka he thil tong tu hi puro sang ani in ama hi parol ma ni chawa khosa ani fa pani aneya van duai thak takin thil enge mo chung changa annu pakara in mu thiam lo na an neya an in then hlau maya an in thena tanga kum khat na vel ni to in ama puro sanga hi paril rutum tlang ve tak kati chu kati ti ve de ngut chi ani a anu pui chu han ngai le ngai sak zui om ang po hian a om lo he thila ton lai po hian ama in ariak nge puro sanga soidan chuan mi hriat angin nupui then to kania ma ni in kachetla tama tin silai kenga ram wak ve ngai lo ve ti lo chuan tlangwan lai atanga ram nuai chetla tam lui kal le thangkam hra tak mai kania ram nuai hi ka hlau ngai lem lo ton le hriat kala nei lem lo wang po anianga mi nan soi hran deuh le thil tong nia anin soina hmun te po hi katlo ve fowa uang thuang chan chang lo ta ila thil mak le dang lam te hi ton ve ka chak zo ka
kok pui si khu tun ma deuh khan an soi hran thin kha in hria anga kan khopa pakhat sa chang po lau hlopin alo tlan ho kha tum kha chu kok pui si fia tur khuan chempui le torchlight chau kengin ka juk chang ve ringota magdeu mai chu hetiang ram huai le thla kan ti te po hian an ma ni lau lo le mu chak jok ang hial te phei hi chu an ti boi du lo nge an za ve te po ani ma na kok pui si ka juk chan po khan engma ka mulova thom ka hriat chhun po si kam le lam mun oi laia lung te thil ron tla er kha ani mai abak engdang ma hriat le mu ka nei lem lo chu tiang mi chu kan ia wangin pdd te nu fatha a hran thu kho chung lama an soi lai po khan cholni po holowaram lama ria kha ka chak tlat maya karil ru tak chuan ka hmuwa ron in lanin ron in lar chin se enge an nia eng ang chi en nge mi hringa an tho thei ti te kha hriat ka chak zek zo ka ni ber ome ti chuan cholni chu ka cham tange ya in rin nia midang zong chu ho vekin ma ni chawa han ria chu a kho har thlak du rui khop mai laulam thu a phei chuan ka hlau chuang lem lo khuwa atlai lama ni tla tur ko la sen rui mai te chuan lunga ti leng ve rum thei hial mai ma ni chawa om ka ni boka man mo lem lovin eirong ka bola cho te ka chhum mina eirong bol te ka han pe fel meu chuan khuwa po thim to in muang marin zanria ka eizuya zanri ei khama po mungal mai lovin thlam tlai tlana chuang chuakin engemo chen chu khothlir kualin kadinga tha a eng rui bok nen pathloi nu pui then to khan ni phei chuan lunghlui lam te po aleng ve a eng hla emo sa in ka zai ve rut mai hunakal zela kamuthian zandariat le achan ve bor vel chu ani to in karing kamu fel chia reipo kalamu man lo tia thlam thlang lama chuan rod tia ram thom ka hrezui ta a ro thimi soi ka hre ve to thina a then chu ram huai an ni e han tia then khat chu khaw chi khatan ni e tian omboka thlam thlang lama rod tia ron ram ka hriat dual chuan ka in beng ka ngal thuai mai zuk fia nge tuma tho chua ka tumlai chuan thlam chak lama adang ron ram ve le in thlam sir lama tangin an ron ram chhun zom ngal boka ka thlam hual chuan rod tin an ron ram ta chu maya chutia hun reilo te chunga an ron pung hluai mai chuan min ti ham hai deuh hlek le ngal kamut munatanga tho chuakin ka hoi kual thuaka torchlight la in thlam kong khar lampan chuan ka tlan phei ngala kong khar chu the hong ngal ropin thlam tlai tlana chuan ka tlan chuak ngal khatia kong khar ka han hong ri rop thoma khan rod ram chu kha an top ngal thupa tlai tlana tanga ka en phak chin chu en kual thuakin engma mu tu rom lo tlai tlan mor lam chu va pan phein thlam thlang lam ka zuk en chi a chu ka thil mu chuan min thong chiang boka ka mul thi ading sung mai kan thlam thlang lama zuang luang sumtiat vel zet turalian beru le changkha in polina zam khu luk to chunga chuan nu pakhat himin hnung chhon zongin alo thukun ngala chutia torchlight taka zuk en rual chi a chuan ron hoilet trualin keima min ma chhon zong tak chuan aron in herrem zuita a hai rual ani lo rap thak taka tual thi pdd ngei kha ani a vai ngun bun po chiang takin ka hmu a tin a hmel mai po hai rual ani lo chutia torchlight taka en reng lai chuan muang changin a dinga atak sapum mai khan thi senin a bo sen nuai maya ram huai le thla te ton ve mu ve chak thin kha ka ni a asa se a atak nge ya ka han hu ve ta chi mai chu karin le be se yang ani lo chiang khop mai ka hlau lo ve mo ka lo ti thin kha kala ton lo wang mai lo ni lau lu ta wangin ka hnung tol dora chutia ka hnung tol chuan ka hnung lama enge mo hi ka sutla taka hria ta wangin rang takin ka hoilet wata ka hnung chia kanin sik lo na chu khap chen vel ba ka ni lowang ti tura hnaya pdd fapa kha a shoka zaina hnu ma kak phei rui chungle
a om bora thi sen luang sen ngoi chungin alo ding ngoi reng ka han mule chi achu mi hring hi kan mak khop mai mi tu emo hi a mu lo la ya bi ru in lo bara khai thu tila kutan thak pha ka kan om chuan an hlau lu ta wangin an man roken ang hian kut min thak zui mai thina chu an du le an tum wang po ni em big lovin taksa chunga hlau na ron lut thut khan ma ni in veng turin min chet chuati rani berin ka ria ka hnung lama mi panau pang kum ni mi om velek mit meng pual ve ka lo ding ngoi reng mai ka han mu thut chu ka tum lok po ani big chi a lo ka ma anau pang ding chu ka pet zui ta a thlasang le huai kan ti te hi an ma ni khoi fu theilo an ni point mi hring kan in khoi anga min khoi let ve thei chi lo ni te in an soi thina ma se khanau pang kha chu ka pet fu chiang khop mai patling thankin to in hlau hlopin kut ka thla ka ni boka tlai tla na tang chuan ka pet tlanol maya chutia nau pang ka han pet thla chi a chu engkim mai chu are azui tlok mai zanlama hram chi ran nung hram thom tak ngiel po hriat tur om lo thlam chung lama ka lut zui ngala banga ka thia chempui chu la in thlam chunga chuan engpo lo thleng se sa mi mai chu ka tum dan ani diktak chuan ka hlawa ka tiril po a khur dat mai nge a chuti rualin ka inti pachang lui ve shama thlam chunga min la ron lu chil zui zel ani ngat chuan engthil po ni se ka sat nge yang ti in karil ru ka siam sa thlap nge ma se an ron chen zui le dan chu kut thak thei tur chi ani tatlat lo thlam noya chuan thoma ri sat sata chuta le thok le khata chuak em anau pang tap thom ron chuak thutin ka thut na zon chi thlam nuai lama tanga thom chu lo chuak ani awangin khuma ka zuang kai dor maya khuma ka zuan kai rual chuan thlam kong khar ka lu pa ka khar fel thap chu ne zetina ron in the hong dor mai nichina ka mu dan ngai ang chi a khan pdd te nu fa chu ka thlam kong ka zona tak chuan an ron ding le tamaya engpo lo lang se ka sa tang tiaril ru siam sa kania pdd te nu fa mel ka han mule chi a chu sa chu nai lo takani a ma aya lau na sa jok ma in min ron tuam hlupa tirila mai khur lovin ka kut bor te chu a khur hloka lau lua ta wangin ka tha a zoi zowa ka chem hum po chu ka choi kang zo meu lo ani berin ka ria an mel rap omzet mu ringot po chuan tiril fan chuain lau lua ta wangin tha khur zoi ma se en lova mun dang hoisan ngam chi la chu ani der si lo en thangam si lo en lo ngam bok si lovin ka omani ber mai an nu fa chuan in kai rialin ka thlam chunga chuan an ron tol lut dela an ke an pen lai kha ka mulova boruwa ka thlam suat rul si a hian an ron tol pheiani berin ka ria min ron nai tula thi sen rim thang huam le mithirim uideu hur chu ka narin ka hip luta churim ka han hriat rual chuan ka vai ruai ni ber hian ka ria ka chem le ka kut le lama torchlight ka hum po chu hum nge theilovin khuma chuan ka thlau zui ta an ni nu fa chuan min ron nai zelin ka che hlei thei to lo ma se thil thleng engkim hresia ka omlai chuan pdd chuan muang chang hian min ron bana akut la chu thisenina bo sen ngoi mai sia kut vot ngoi le thisen kai sen zul chung chuan ka chala min ron khoya akut vo zia mai chu ka chala ron khoi rual khan ka tukhuma hian a hit chuak mup mai chumi nuwa chuan ka tak sapum pui mai chu a vot chuak veka ka mit deu sula abak chu engma ka hriat chhun zom to lo ka har le chuan khuwa lo war to in ni po alo chuak suar to nge a zanlama ka thil ton kha thil tak ani nge yani ti nem nge tu min hnu chia nge chu engdang ni lovin zana keima nge in banga in thiat ka po phoi ka chem khuma ka thut pui nge mai kha ka thiana nga ya chia lo in thiatin thlam chunga an lo lut lai po chiang taka ka mu theina tura ka lo en na ka torchlight po tap sakil lama fel takin alo in tung thlap mai boka
ka torchlight le ka chem hi khuma ka lon pui nge yani ti ka hrechianga ka har le laia an omna an lo in son dai mai chu thil thleng kha atak nge yani ti nem nge na tura min nu chi ania ka ngaya ma ania ria chhun zom zel ngam chi ni to hek lo le chol ni po ser hlei theilovin chol ni a kholam panin ka ho pha ta a zonga za hne na ka thil ton kha hril zel chi ni a ka hriat lem lo wangin mi pahni khat hne na chau ka soya ma se ka hrilate khan soi chu an lo chak phian sia kho chunga ka thil ton engkim chu an hredar le ta vek thowani tin a thil ton a soi chu tiang te nuai chu kan kho bo ru ka ni ta ka wangin zanlama mei chi le no pang khulaya leng chuak ngam po an wang khop maya khuwa alo thim dek to chuan no pang ho chu an nu le pa te kap kar lam chu in an ma ni in chunga po an che son ngam meu lo thin khotlang nun po ati khailak thui viau mai nge a chu tianga mi puilam ralti ru angreng taka kan omlai chuan zan khat chu pidar khu mi nu palam to kum som nga tling don thuak to hi lawane ni ti hriat takin kan ina aron tlan lut hlol maya heti hun lai hi zanria ei kham hun lai vel chau alani nge chutia lau hlopakan ina alu tlan lu chan kan zo chuan heti hian a thil to na soi chhun zom ta in hriat angin ke ni in te chu veng lai lum lai a omani a kan tun lai bo ruak le khotlang ti te hi kan hrelo po ani bik lo ma se kom chak kom thlang maya indangin min hual vel ngang kan nia mi hlau ang em chuan ka hlau ve lutuk hran lo ka hlau lo ka ti hian hlau lo top ni lovin veng mor fal lama om kan ni lova then om khoveng in hnai te om kan ni wang ani berang chu ka fa te pahnian lenga kan fanau pang ber thar te po then oma an homu ka thian te ne na ti ho tumina chuaka keima chawin ina ka oma heti la hian vok cho ka chuma ka chuang kai fel chi atia kan ar kalaman hau lo ti ka hre chuak ta ar in lampan chuan kalin kan ar in kongka chu alo in khar thlapa ar in chung lama ar te ero in enge motak lawan ne ni ti hriat takin an trik dial hlom ar in kong khar chu pot hongin ar in chung torchlight manga ka en chi a chu ka rapin ka hlau khop mai kan ar in chunga chuan PDD te nu fa khalo omin PDD chuan kan ar pachiar khuan chu a ngonga se alo pet uai nu pin a fa pa po chuan ar thum wa thutiat vel tur om hi alo se uai ve nuang mai boka karin lo le ka be sei lo tak thil ka han tong chuan min bara khai boka ka tre ngal tuara in lampan hian man mo takin karon tlang ta ni hi ti in a soi PDD te nu fatha hi an huang tawin an chengam pa khop maya chun lona po thom hria le munia in soyan tam khop mai chuti rualin a soina zong oi vekero thil ti chi po ani bi kina langlo launa akal laklo to hi chuan thil mu sual palte lo luata wanga enge mo han ngai bel mai te hi thil ol takania a khopum huwa pakan hriat tlane ro chu PDD te nu fathi atanga thani nu vela tang khan kan khuwa in pakhat ma mai nei hau lovin jinglam hnai to dar khat le dar ni in karbor vela in chung vom tu an om thina hei hian kan khuwa in zong pakhat ma mai lo zantina vomzi apo ani chuang lova han chang ru deule a vom tu hriat tuma be to kan om fo chung po in tu mai nan mungai lo zan khata in khatemo in ni in thum te po aniang chu lung thrilin in chunga vom vaka a re zui wanga kan hi nuwa te ni khat nu le ka te po ani tho mai thler danga mi in danga vom le a chu tiang chuan in tina vom kim veka hetianga in chunga ron vom to hi chuan uyan u chu zel bok a khopum boya kan boita ka wang le nu naw thla phang mang ang ril ru thamuang lo taka an om ta ka wangin pathen khat ngai tu thui deu te chuan khotlang hruai tu te hnena PDD te in khutria tila athang kan khochunga thil thleng chu zep ngai lovin kan hreveka an in khu an thla hian la chen chilin an la chambang ani ang ti in rotna an siam tangota hei hi khotlang NGO le VC ten ngai tu in pathen khat rotna chu an rem titlang ta
natlang kovin an in thiat turin natlang kan ko tange nge tu ma tlo po lova thathum thali vel zet lo om to ani a police lamin tual thatu an ron man tu ka khotlang hruai tu ten in chung le in noilama thisen far zong zong te kan ti fai vek nuwa an in hikal kan ni a khami nu khan tu ma pdd te in chunga lut le an om to lo tu ma in lu an chak lova an in bul vela kal nai po an om ngai meu lo in thiat tura in chunga kan han lut chu an in chung chu lu tu la om ang mai hian alo fai thlap maya chu tiang in ruak to te chu sazu po an tam via warin oma ma se sazu chet na nu ma le an thil e na nu ma om ang po eng ma om lo pdd pasal khan kan khuwa a chu san ma in voi khat chu azuk lo a ma se bungrua engma an lalova anu puile afa pathom no te tin ama thom no then khate po in chunga chuan alola in bang fel thlapa a soifia dan ol sam bera chuan uluk takala en kol tu om ang mayani in thiat turakal khom kan ni ang nge in chu har satna engma om lem lovin kan thiat dar veka in sakna bungrua zong zong po tu ma ro chun du om heklo natlang ho ten mun khata kan the khom veka kan hal zuita a thilmak ve deu mai chu hetia pdd te in kan hal lai hian kan hal khu van lama chho chu pengleng vamur rual hian an ron chai lui maya sawa te chuan meile a khu an ngai nat lo te lul nen chung vamur le pengleng te chuan mei khu van lama chho ngut chu a chung zon sang fe atangin an lo chaya vamur tam fe chu an thlok kual nuai mai hlom kan thil hal khu are tak nuwa chuan not dar tu om ang mai hian chimle mar chak le thlang zong in an thlok dar zuya hetianga an in chak kan hal tak nu hian pdd te nu fatha mu le hria tu ma om zui lovin kan kho chen chil tu thlati bai om tak chuan min kian san zui ta ni ton hriat ngai nat om lo lui kal hrat tak mai ka ni ve a lui kal hrat via ve ti lo chuan bom vom le tur manga sangha hrai ang chi te hi ka ti ve ngai lova bom phei chu a fuse lang hal po hi ka hlau deuh tlat nia a chan po kan khopa pakhat boma vom nalama ain ti pala lui kam maya lo nei kan ni awangin liam tur chungin kan thlama lo wak luta akut ding lam zung te tel lovin akut zung tang pali bomina thlo dar veka akut zung te po zung te ni ti chu hriat than ma se vun tlem te ina khu ve der ti lo chu ru fil thuo bak mu tu rom lo a hliam chu arap thlakin thisena chuak na saboka khongai thlak takani damdo ina kalpuyani nu in akut chu an tan sak ta nge a khang thil kamit nge ya chiang takaka mu atang khan bom ka hlauna azuala voi khat ma bom kala vom lo bom vom ai chuan sangha e lo mai ka thlang jok len den le len khang zar ba ka hol rok hol te hi ka sanghaman vedan chu ani maya hol rok tak hi chu sanghaman a har dewa ngate deuh hanman venual tum ombok ma se kai kuang man na ani deuh berzok ome kumsang ni pako kum kha ne a hemi kum hian ke se lui kan ti mai lui lian lu tuk lo ma se tuinung thatak mai kama lo kan ne ya ke se lui hian lui lian zo ka zuk po le awangin aluya hian sanga an lu chuak tam ve khop maya tuya tam lain lui lian zo ka tangin ke se luya hian sanga an lo lut chowa tuya kam deuh nuwa an chuk le thin chutiang ani awang chuan fur tui tam deuh lai phei kha chuan len kan deng zan tin deuh thoa tam tak te chuman lo ma ila kan me khop ba ka a rep tle ma zong hon tur chu kar tin kan nei nge thin khuwa alo thal chowa tuya tlem tiala lui lian zo ka tanga sangha lut chho an om to lo wangin ke se lui na zuk po lui lian zok tui thlum lui lama len khang zarin kanin son thlale a len khang ka zar hian sangha ok tur nga chungin ke se lui lama hian hol rok kalo hol thina tlai lama na tho ban nuwa ka kal hi zana dar ku avela ka hole chau thin tlai lama chuan chung te rolin cho ka ei ngai me ulo tun laya zong lui kal na tur te awang to in sangha le kai kuang hanman mai tur te po anwang to a
thang thar le zual zinga atam zawk hi chuan holrok siam dan te pawh hi kan thiam to mevin ka ring lo holrok atan hian ke chuan thosi len hi ka hmang mai thina then khat te chuan len ne len khang sin deuh chi te pawh an hmang thin boka ma se thosi len hi apuan a feya enge molo kai tuan om poin a tet mai lova hei wang hian thosi len nge man ka du thin thosi len kha killi nein kan chepa a hlai zong chu a hmang tu tura palen le len lo zirte a chak le chak lo dana zirin mani man nuam to ka siam mai turani asir in epkil nia khan a che na tur mau thun na tur kan siama malam mora len lung khayang hian len lung kan khai ve a nung lamero kai kuang le sanga kan mante atlak lo na turin alu dol khom thei tura ko nei devin angula khan kan tron bet thunga a hola harlova kan hol rok siam kha lia le surmam deuh laya a mor len lung om na lai kha tu ya chi in le hrul ze la kan nor kuala tlan chak pui thei deuh le sanga te mana ol dewa muan deuh chuan an lo chuak ve le du deuh thina kai kuang hrim hrim phei chu nor chak vak lo po in alu to chu an chuak zen zen lo chu hol rok hol dan chu ani maya ma se thiam lo ngiang chu om ve kan thian pa hi tum khat chu hol rok ka hol pui ve a kai kuang le ngate chu aman ve treu zel ma se alak chu azong ina bun le vek zela ka hril fia fe poina thiam theimang der lo zan khat chu tianga ka len khang zar nga pa ke se luya hol rok ka hol le chu enge moti tak hian ka oma kumtluana ka che tlatna lui koi le lung om dan chena ka hriat chian to mun ni si chu enge moti tak hian ka hlaur deuh tlat reng maya thil hlau om tur le thom tak ngial po engma ton ka nei chuang hau lo chuti chung chuan tirila hian min thram deuh er tu ka nei reng maya han hlau ngot tur la chu ka hreder box si lo lui mong lama tanga tran kania wangin lui na lam hoi chuan ka hol chho zela lau ruk na chuan min man lak lo to ka ti don nge ni ka tri deuh hru reng mai lui kam ton ton te chu ka hoi kuala torchlight in ka en kual pup pup reng boka engma la chu ka muder box si lo inti huai luin hol rok chu ka hol chhun zom le ta a ke se lui anga chuan li sei ve pola niang a thuk ber po khup chen vel zen zon tur chawa thuk lidung sei at mai chu thleng chhovin helai li hi ali pian hmang le luilung om dana mam tha a hol rok holanom e mawangin zandanga ka hol poin voi ni voi thum lai ka hol non thin hemi zan po hian hol non tum sa ka ni awangin akam lam hnai chu ka hol chowa chutia malam zonga hol rok ka hol chho mek lai chuan ka torchlight engin tuya zuk chhun enga chuan chiang lo deuh ruwa in keima ni lo midang thla ka zuk mutel tatlat mai tui ka palchet box si awang le tuya thla zuk mu ka ni awangin chiang lo tak chuan ka hmua ma se tuya chuan mi hring hmel a lo lang tlatani ka hmu chiang lo ka ti to kha chuti rual chuan launa ril ru ka lo put sa to wange ni don ni chiang lo ruaya ka hmu ni si kha ka ril ru lama chiang takin ka hol rok hol lai chu min lo en pui tuan omani ti ka chiang em thung si ka hoi chuak wata torchlight chuan ka en kual ngal pop pop boka ma se engma hmu tura om chuang lo makati in ka tirila ka mur chum ni mai hian ka hria ma se engma ka hmu miau lo wang le thom dang engma ka hriat box si lo wangin ka inti pau khau lui le a hol rok hol le tuma ka han kun le chi a chu tui kala palchen ma sin chiang zetin ni china mi hring hlim ka hmu to ang chi a kha ka mai ron si che khopa min hnaya ka hol rok hol tur chu min lo en pui ni om takin aron kun niam ve du maya chu thil ka han mule chi a chu ni china tui ka ti chet lai ang kha ani to lo a hlim thla chu alang chiang to boka tunge ani nen lam ka hre chiang khop mai tuya hlim thalo lang chu tu dang ni lovin kan khu a kan then om putar a upat to awanga na po thok thei to em lo in lama om chot putai dang ani in a hmel ka hmu chianga in lama ni se a len theina to ka ni to awanga kan in a lo chuang kai ni tin thin ani a ka hre chiang lu tuk tlat hlim thalo langa tang khan min hnai chil hle nia ka hriat awangin ka zuang sondora
ka zuan sondor nuwa chuan torchlight in ka en kual le pop popa tuma kala mu chuang lo nichin khan ka biang hrul deuh thole tle ma ka hnung lam chan changa tanga min ron bi puya ni awangin ka hnung lama chuan alo om reng ani lo mo tin ka hnung lam le ka sir lam chu ka en ton seka eng thil dang lam ma ka mulo ma se tuya khan ka mu chiang e maya ka om nuam theimol to hek lo le man mo takin luimong lam pan chuan ka let thazui le ta hetia luimong lam hoya ka chuk thlak na lama hian luidung chunga mi hring kalna hnu tui lo la hu dap te chu ka mu thlanwala ma se kallama ka chona ka hniak nia ka ngai maya ka hlau em hran lo lui koi thum vel thleng ka kal thak nuwa po nu malang le lung chunga kalna hnu malo lang tui lo la luang zai mai ka mu thak tak ze na chuan kallama ka kalna le ka hnia ka ni theilo ti ka hre chuak ta luimong lam chu ka hona lam turania chu lam pan chuan ka kalangai meo mai si luimong lam pana kalzel chu ka hupur tak zetani ma se luimong ka zo zel lo chuan kan thlam ka pan na tur kong dang om chuang heklo phur lo zet le luikam ton ton ka hnung lam le ka hmalam hoi ton zak zak chung zelin ka kal thale ta thui po kalakal man lo luikam lung pher zau thave tak mai tuina chim phak ro chin si khuwa athal chhota ka wanga ni saina a hem war vuk to chunga ngei mai chuan chiang kel kolin mi hring ke hniak dik tak a hnia ka tangin puitling hnia ka ni ti hai rual lo chu lung pher chunga chuan alo langkul maya mun khata chau ni lovin mun thum mun lila ya malam panina kalve zelani ti hai rual lo hian a ke hniak alang thlazuka keise luikam ngo hi kan chung kuwa chawin kan neya kan chak dewa chuan zawdang an om thowa ma se keini chung kuwa hi abing dewa om kan ni awangin luikal le vei wak ramkal tak ngial po in kan lo lam hi chu an ron tlo po lutuk lo chu maya ni lo tu emo keise lui ron zo ve te lo om po ni se tu ma phekhok bun lovin heile chen ram noya ankal du don lo ti ka hrechianga niak ka mu la kha kelonga kal niak ani ti hai rual ani si lo luimong lam hoya kal zel chu ka chak to lo e ma wangin ka ding zui wanga chuti lai chuan luimong lama tangin tui diary aron ri chho chak chaka ka torchlight chuan ka en zui ngal zat bok luimong lam thlang lam deuh fe ami pakhat lui hnar lam hoya ron chho chu ka mu zui ta alu awar vowa asama tuak to ani nge inalang a hmai ro chu kala mu theilova kun deuh ngul chungin ka omna lampan chuan aron kal hnai zela ring leng long hian ka torchlight ta en reng chungin tungei ni luidung khok rai khop chuan ka han ti zui ngala chutia torchlight ta en chunga ka juk ko chu muang chang hian ron dak chuaka nichina tuya athla ka hmu to putai danga ngei kha ani ti chiang takin ka juk mu thei hei le chena putai danga chu a local don lo ti ka hriat chian e ma wangin amak po ka ti to lo a lavin ka hlau tak zet to ani chet son mai na chang po hrelowa ka en reng lai chuan lui ka ma kor thin deng ra pakhat chu a hnuai a chuan a tlari popa chumi rual chuan luimong lama ka thil hmu putai danga hmel ang pu po kha khoilama nge akal son man ka hrelo kor thin deng ra tlari kha a hlau ve te po ani ma na a bo zui wanga chutia ka kalngam lo na chan bera bo tak nuwa chuan luidunga chuan a tlanin ka tlan thazui ta hlok mai a hmal lo ka juk mu na lui koila ya phei kha chuan a tlan tak mevin ka tlan thlapuat puata ka kalpel nuwa po ka tlan chu chol to chuang lovin kan lo lampan na peng ka thlen chuan kan lo lampanin ka tlan zui tanal nalani kan thlam ka thlen po hian ka hmel le ka mit menga la dik lo hle ani nge yang kanu chuan mama I hmel avadik lo ve I ha hmel hle le ngal ti in min zot nge a kanu ka chan man ma chuan kan lo lulam ho kong lama tang chuan an ron kuk ra ya len khang po en man lo le en ngam lo wa ka tlan ho chan khangai tu in kan thlam lampana torchlight ron eng thlawa wa mai ka mule ta chu ka ngaya thalo zual kher mai
rei lo te a kan thlam lampan a ron kal te po chu an ron thleng thla zui ve ta thuaya zau hranami kan lo chung lama mual dunga a hu howa thlam sa te jingami tlangwal pathum chu ron langin khuwa in chiat kan to thu le putai danga thi thu chu an ron soi zui tamaya chu ta zet zong thil om dan kaman fu ta uar mai putai danga thla in ka hol rok hol lai min ron tlo nge yani ti ka hrethiam ta lui dunga ka om lai khan putai danga kha athi to ti hrenga tila kha ai khan ka hlau le zual zok nge in ka ring ti chuan ke ni chung po kan in siama thingtlanga hi chuan mi kan la tlema kho chunga chia to kan om phot chuan eng ang po in kan hna lak lo ma se kan ho ram thin putai danga thi zan kho har in lama kan lumen zan hian kho chunga thil thleng mak ang reng tak maya oma chu eng dang ni lovin zan laia pel or tia kho chunga ar nei zong ar inami te chu khoile ti thlabar tu om ang mai nan ai chuwa putai danga te in sira ar inami po an bang chuang bik lo chutia an ai chu chung chu hun rei po ani lo minute em po atling lovang an ngoi zui le tamaka he thil thleng hi chu hretu kan tama kan kho chunga mi te hi puitling chin to phot chu hanzo chia maila khami zana kan kho ar rual tlang deuh thowa an ai chiam mai kha makan ti thu le an benga an hriat ngei thu an soi thei deuh vekani khotlanga soi zui tur engma athleng hran lova keini chung kwa po putai danga thi atanga kar khata liam nuwa kan riak lut vele maya kar khat chung chu lui lama po kal lovin zan lama po thlama ka ve chota ma se hun han kal le dewa ka hlauna te po zia chotanin lui lama ka liam zui vele ta putai danga thi zana ka thil ton bak khachu engma ka tong zui talem lovani kan huana thlan hlui ka lai chuak he thil tong tu hi pulian thang ani in ani hi patai marum rut na thok lova om thiam lo kan tiang chi kha ania ama tongkam takin na thok lova ina ka om mai hian ka taksa te hi ana thu ma ka khuwa te asik don tlatin ka hrethin chu wang chuan na tho thlan ti tlak na tur tal ka du thin ati nge chu tiang khopa patai male na du mi chu ni in a huana ru ro lai chu le athil lai chuin ama ngong dan ama soyangin kan soyange a kum zong chuan kum som hi don kalta kha ani chuti lai chuan huan thlai en kol lam kha ka tui em maya ka tui chil boka ser huan zau fe mun thum la ya ka neya ser huan en kol hirin ain huna du rei khop maya ser kolom ni lo atria ka tanga phuna apuitlin thlenga en kol tur hian thang khat lian don thuwa ka ngai chung ka ser huan te ka han en kol chu nuam ka tia ka phur boka kum khata voi thum tal ka sam chuak vek man thin chu tianga ser ka en kol lai chuan a en kol dan mi zo ka pein tv le radio lama te ser huan en kol tu ten a thra an tiang ka tlin le ka ti thei ve chin chu ka ti deuh veka tum khat chu radio a ser huan kan sama nim tam tak kan sam tluk te le tha chantir dan an ron soya an soi dan chuan khuru fit lian fit thum vela thuk laila chumi khura chuan kan nim sam te kha zugda lut zelila a hnuwa na le nim te chu an lo troya le tha an chang mai thina chu serbul tina semdar le turania serina ngei khop mai ti an soi ka hria ka ser huana chuan khur lai ve ngei chu ka tum ta ni atu ka chuan bong tu thole su adur nen ka ser huan ka pan ngala khur chu ka valai ta nge ya ka ser huan nai ber hi le tha mun ni in bong tu thlo nen chau po la ya har lem lova reilo te a fit thuma thuk chu ka lai tling don thuak chu ani maya bong tu thlo har ni khata thuk kan lai le chuan atok to mai don hiya tiril ru chung chuan ka han lai zui le chuan thir ka chek ritarot mai arik dana tangin thir ka chek nge yani ti ka chianga chulai zon chu ka han hai faya rei hai ngai lovin silai ngul tui ek vek to a then lai te phei chu bung lek to hi ka hai chuak nul maya apian manga tangin silai ngul nge yani ti chu hai chi ani lo makkati ang reng khop mai klem ka han lai zui le a chu ta chuan mi hring ru ro ka lai chuak zui ta ru tam zo ka lo moi ral vek to
ru kol lian lai deuh luru kumkuru lian lai le nungzang ru then khat ba ka malpui le ngal ru te bak chu hmu tur om to lo ma se ka lai chua chin atang po chuan mi hring ru nge yani ti achiang sa renga karin zon dan mai chuan rambuai lai khan kan khua le a che vel hi vai sipai le mizo sipai te anin ka fo na hmun ani a mizo sipai emo vai sipai emo in ka na athita te ruang chu helai hmuna hian an phum ta ni maya karing deuh ngota kuanga phum po ni lovin leilai khura phum ngal mai ani du mel viau chutia ru ro han lai chuangot mai chu angai na ka hrelo ang reng khop mai khua han hon ngot donila mi kan ti buai mai in ka ring box ya ka ser phun an la lian lutuk lova mei khu ina urpo poi tur khopa sang an la ni lo deuh bok nen ka huana thing ro ho chu fom khomin khur chunga chuan ka da lu ta ru ro nen chuan ka hal zui ta a hetianga ka ti chan hi ka sual hrim le ru ro hal kha ka hlau lo hrim wang lam ni lovin khua a hon tangotila mi ka ti buain ka ti phok lek mai zok do na ka hriat awang le helaya hian hal ral mai la afel mai ka hriat wang ani ma se ka thil ti hi ka in sir khop mai thung ti chuan ru ro chu ka hala hun rei tak chung le lo in phum to moi lek to an ni hlom awangin thing ro ne na han hal chuan ru ro te chu an kang ral har lem lova akan ral hnu chuan atu ka huan sam chun zoma ka khur lai po chu man tang kai zui tumril ruran chungin ka hota karil ruwa chuan ru ro ka hal ngot kha ro ma se khoya ma ka soi chuak zui lova eng har sat na ma ka to ko zui ri lem lo bok atu ka chuan huan sam tur chuan ka kal le ta a huan ka thlen hnuwa cholpo chol khomuang lem lovin huan chu ka sam zui ta a khur ka lai chan ang nge in ka hnim sam tluk sa te chu khur chunga chuan ka hai lut zela chu tiang tiat lek khur chu alo khat har lo khop mai ka tum muk fe chung po in choma chan ve po tling tha thum lova khur chu ka hno khat vek to khur dang lai le tumaril ru siam chungin ka sam chhun zom zel thova chonudar ni vel thleng ka sam hnu chuan karila tramin ka ha ve ta deuh bok nen atuk lama sam chhun zom le turin hori phot mai chu ka tum ta a huan sam hi zopa na tho tur nei zinga lova ti lova chuan a ha thlak ber pol ni in ka hria lova te angin thing le mau te sa ngai ve chi lo ma se japan hlo le vailen hlo ba ka thang mun te ani phei chuan lova aya a ha thlak lo na hi ke chuan ka hremang lovani chutia ho tura ka chuk thlak lai chuan khoilama tanga lo chuak nge ti po hriat lo lung thil ni om tak hian min ron vom thot maya ka hoi kual nga lo wata soito angin ka huana ser te kha ala lian lova han sam phei chuan huan monga tanga lo lu lam thleng khan mu thei deuh vek ala nei a chuti chung chuan min vom tu om ang chu ka hmu der lo ava mak mai e tiril ru chungin ka kal zui le maya pen ni pen thum te chu ka pen man ma na pachang na tur han room hok riang hi chiang zet hian ka hrele tatlat mai nichina min vom tu kha mi hring ni in liam tur ani anga min ko thei si lovin lungthilin min ron vom ani ang ti lam dai karil ruwa a oma ram khuayemo chu tiang lam hoi chungai tu na po ka nei lo room thom lo chu na lam chu ka khur lai na lam khani tla ta ka hria ta wangin chu lam hoi chuan ka peng phei thuaya ka va hoi kual ngia la ka sam phai ma sak to lamani awangin mi hring chu om se han hmu lo na tur chi ani lo ma se engma ka va mule tatlat lovani chu ka va hoi kual chiama o te ka han thian kok boka tu ma in min chhon bok si lo ka beidong chu ka let le ta chutia ka let le ta chu na lom mi hring room ri lo chu na dik tak chu ka hriat tak ni ka khur lai ni ma ka hno kha luk to chumi hnuwa ka tum muk hrep to zon ka thlen lai tak chuan nichina patling na tur room ri hroi angkha ka hrezui le tatlat mai kading chota alo chuana lai chu kala hriat mai lo wangin ka hoi kuala engma ka hmu lo ze la wang chuan karil ruwa lu ru ro ka lai chuak khangai tuin ngai that lo ru na ka nei tran to nge a chutia ka hoi kual lai chuan ka ke bul lok
ka khur lai nuai lama tang nge chuan room ri chu aron chuak le hroya tun tum phei chu a hma ami zong ai khan a ringa hai rual ani to lo ka khur lai chung lama tang nge lo chuak ani chun en lai ani a hlau om dan nep de wang ka tim maya ka huai wang po ni lovin room thom lo chu le hun chungai changin khurbul lo ka chuan ka ding renga minute nga vel chu ka ding manin ka ring thom chu aron chuak le tange ya tun tum chu na tur room thom ringot po ani to lo tho cham tur thori soi ri le room dat thom chu khura tang chuan aron chuak zui le ta ni chu ta chulai muna omreng chu thil ti chi ni aka hriat lo wangin ka ho san zui ta wang ani in ka thlen hnuwa in bol fain ka thil ton le hriat khan karil ru alu awang reng maya mani in luma na chuan thla alo muang dewa karil ru in hrezui ro maila enga vak ka ngai zui lutuk lem lo tin hlau lo tumin ka inte pau khau lui ve boka chuti tak chuan ka hlau zui lem lo na a ril ru atang chuan abo thei meu lo thung chutia thu thlenga ka mu chu ka lo mu hil ni ngei turani kan kong khar ron in hong ri thuaya wangin ka har zok maya ka har chua lai tak chuan kan kong ka tang chuan tlangwal pali adum veka in thuamin kan ina chuan kuang an ron zon lut me ka kuang po chu puan duma in khu veka ni nge a hnu loka an ma ni ang boka in thuamin pali te in kopin kuang dang an ron zon lut zela kan chung ko member za chi kuang an ron zon lu chu kan chuat lai a chuan an ron ngatlar dul maya ka har chiang via vin ka hresi chutia kan ina kuang an ron zon lut ngot mai chu makka ti khop mai tho chuakin kuang min ron hnai ber tu chu tunge ani hriat tumin ka han honga ka thil mu chuan min bara khai chiang kher mai kuang chunga mi chu tu dang ma ni lovin keima ruang nge yani ka mel om dan le alan dan atang chuan ka thi fel der to ani ti a chiang khop le ngal kuang pakhat chu ka han hong le a chu kuang a chuan ka nupui ruang alo om vereng mai bok kuang dang ka hong zela kan fa te pathum ruang a upat dan in dotin alo in tlar ve thung makkatin mani ruange mai han mu chu ami de dan po adang zar maya kamu mang ti donila ka har chua lai le kamut na thu thlenga tanga ka tho chua lai la ka hre chiang em mai boxi angai na hrelo zeta ruang ron zon lu tu te mel ka han en chuan thom hnodum ve kan hani maya ka hriat kha an lut thlengin puan dumin an lo in khu vek mai hi alo ni zoka an mel po mu theilovin an mai zon chu adum veka tuma an mel ka mu theilo ka en reng lai chuan kuang chu amal te in an zon chuak le ta veka kan ina tanga kuang an zon chuakim hnu loka chuan ka dara kutin min ron vuana min ron soi zui noka ka har chiang hle mai ka nupui ei rong bol mek chuan ka om dan hu in min ron soi har hi alo ni oma ka mut na thu thlenga chuan lo thu in ka lo meng rang kual vel na sa hle ani ome chu kan nu in min ron bu in min ron soi har ta hi alo ni ka om dan chu mak ka ti kher mai ka har chiang hle ni a ka hriat kha ka lo har mi a lo zo ka lo ni a ma se ka thil mu te khan keima atak taka ngong nein ka taksa le ka mit meng thlengin alo dang lam pha loi si te chu makka ti hle a kanupui bula ero engma ka soi chuak chuang lem lo zana kan han mu po chu huan lama ka thil ton le in lama ka thil ton ten ka ngai tuana an lua ne e ma wangin kamu hil thei hau lo maya zandar som pani vela po kalameng kar mai chutia mumeng renge moka inti lai chuan kalo mu hil nge ka in hrethiam chi lo kan room hian kong khara nei lova parda zar mai kan ni a chutia kameng reng ni aka hriat lai chuan tlai lama ka hmu to ang bok khan angai te bokin mi pali zela in kopte chuan kan room parda kevin kan room chunga kan chung ko kuang bok chu an ron zon lut le ta thluai maya kan room an ron lu pui hnuwa anti dan ngai bokin an zon chuak le tamaya hemi tumpo hian kan nu bokin min ron soi har le in a soi dan chuan kamu hil chu kalo room chuak na savia waniang chu wanga min kai thota ni in a soya
adik po karing tho na a ka har ringa mokati laya chu tianga ka han om le tamai chu ka ngai tha thei to lo kan huana khur ka lai le ru ro ka lai chuanen khan in zom na nei tlatin ka hreta a ka hmua an ron in lan dan le an du hun huna mu hi langin min om tir theiani don hiti mai turin kameng renge mokati lai le har chuak to emoka inti hnuwa po mu mangrama tangin kamit mua an laron in lan theizel mai si a chu chuan ka ngai ti thalo tak zet to ani an kuang ron zon la kha kan chung ko kuang ani tlat mai bok nen ka ngai tu na chuan ka khur lai le nima ka hno kha khawa hai chu le ve ka ngai hriat na ka nei tlat maya atuk zinga chuan ma taka thovin bong tu thlole suwa dur nen kan huan lampan chuan ka chuak zui ngala ka khur lai na chu pan zuin achunga hnim ka hno lu to zong zong chu ka hai chuak le veka hetia ka hai chu la hian engthil dang lam ma ka hrelo nim zong zong ka hai chu avek nuwa khurmonga chuan ru ro ka halna mei wap chau chu hnut chiin karil ruwa alo lan dan angin ka lei lai khuar chu avung mang chuan ka hno zui le ta veka ka hosan zui le ta karil ruwa thatur ni aka hriat anga ka hante chuak chu alo thatak tak ani nge yang khami nu khan voi khat ma min ti buai zui ta lova ka ngai tuana thung chuan khatianga tu ruange ti po hriat lo rei tak lei dai lo zal to ka lai chuak mai ni lovin ka han hal zui ta mai kha ka chunga lung oilo enge motaka omin min ron ti buai zui ta ani ber main ka hri ani ram huai ka chau sual he thil tong tu hi puram tiama ani a ama hi ahmel en mai chuan zuam om tak mizo pawan tlang aya te zo ka ni a apian phung ne na in mel lo zetin nupui lian zu anei thunga anupui dar chen vel ba ka ni lo palian lo take ti lo chuan aril ruero apau khavin a huai sen khop maya athil ton kan soi ma in a chanchin tlem han soi ma sata ila kumsang khat zakua somsari pariat kum khan aizola jin turin an khuwa tangin athur wal puimi pathum te nen an kala khati hun lai kha chuan ke vekin aizol an kal thina kan khu atanga aizol in kar hi tun nuwa kong puya kal zar zar chuan kilometer somsari panga velani khati hun lai ro kha chuan tlang konga kal thina ni a ngopui noya thui tak kalanga yani kong puya tlang nu hian ke po voi khat chu ke in thui fe chu ka kal ve to a aizol le ro chu ke chuan kala thleng lo deu ke ni ang kumruwa na chuan kan khu atanga aizola ke thleng teu ber ka ni ve hial karing chumi tuma an aizol kal chu khopa khat daya tangwal rual khat zu in hian an lo dang tlat maya chung tlangwal rual zu in te chuan min chowem hantia a thian te pahni chuan e kan chow lo cheu min kal tlang tir mai ro u antia thate chuan an kal tlang tir maya anu nung bera puram tiama chukalin ani chuan ngoi rengin kalpel ve maya ani chuan ngoi rengin kalpel ve maya hantuma ma se a mel le hoi hera tangin tlangwal ho chuan tlom mel pulo devin an hria ani nge yang nang khamin chowem ti nan zot non le tlat maya puram tiama chu ading veng vonga tlangwal rual thu khom thup chu enin in vai chuan ka ngam lo cheu ma se amalte te chuan ka ngam vek cheu ati tatlat mai ama apalian lo kan ti to kha ma se a hoi herle atong kama tangin tlangwal rual ho chuan zuam ngot chia an ngai lo deuh nge amala in sual puinga man ombik tlat lova a hu hova ma chon vek tur chuan puram tiama point angam bik chuang lo ma se amal mal chuan angam vek loisi amala tingam bik si lovin ka chow lo cheu iti ma chuan ikal tlang lowang ti in puram tiama chu an dang tlat maya ani la chuan amalte te chuan ka ngam vek cheu ati tlat boxi reife an dan hnu a thian te chuan tiama ka chow lo cheu ti ve mai te kan tlai lu tuk do ne han ti po in puram tiama chuan amalte te chuan ka ngam vek ati tlat mai boxi a thian te chuan soi sakin tlangwal ho chuan an kal tlang tir da rama akal tlang tur po chu ala zam lo khop mai amalte te chuan ka ngam vek cheu ala ti khum ngal ngal renga ma se mi huai sen dik tak hi chuan hu hang mak tak hi an neya a aya lian jok fe fe tlangwal rual zinga khan amala ma chon nga man ombik reng reng lo chu tiang khopa palu lu le huai sen box si chu ania atet anguta zuam chi ani hau lo
tum khat chu an fe ho konga kong thlang lok phuan ber ku nga hian khoi pui an lo chola khoi pui hi khoi mak tak an ni ve a hetia an chol kan ti tam jok hi chuan buan siam ngal deuh zela zu po an nei ngal du khop mai phuan ber ku hnuai lama chuan a uai thlar thladoi maya chu hmu in a chol zinga then khat chuan zu po an nei to nge yang mole zulangam chu omila khoi zu ei tur kan nei mai don ani khu an han ti chu puram ti ama chuan alo hria ka zuk lange ti in ipte pui ne na pan thla phuan ber ku nga chuan lonin a ipte pui chuan khoi pui uai thlar duai mai chu adom zui ta mak maya khoi pui hi khoi mak tak an ni ka ti to kha pakhatina se to chu adang khan an rim chu atangin an ron chui thei ani che kang chu an se lak lo to kha chu midang kara pom se abul vela mi se mi alovin an se to nge kha an ron se chat zela khoi puin min lak lo to chuan thosi len zar chunga lut makila chuti ani lo chuan an se to kha tlan chia in mi jinga pom se ama chat kha an va se zel tho chutiang mi zia chu an ni a chumi tuma puram ti man ipte puya an buwa zu khu ngot mai po chu an se na sakhop maya ataksa khoilaya mai po khoi jang kha abur fer furvek maya ataksa khavung lo laya omlo an ti hialani chutiang khop chuan khoi chuan a se na sa a chiar ngat chuni se munza ni chuang fe ya khoi hian a seang ti in an soi ma se khoi pui hi ngalfek khoi dang le khoi van rial khoi bel te anga se na ani chi alova ma se atam tham som chuang in min se chuan na tak thowani voi khat po tremi alovin khoi pui bu chu a ak chowa a taksa chuan khoi pui hlir an fusen eng thup maya chuti chung chuan chol hmuna chuan a chho puya chol hmuna lo ngak tu te po chu an tlan dar hak maya ma se khoi pui chuan putiama hlir chu a se wangin tlema parim hredeu te chuan meicher al thatak siamin putiama jim hut tu khoi pui chu an ron hliau ta chutia mei khu le mei alin an han bo ta ka chuan khoi pui po chu an thlok dar zo ta ni a mu phak te chuan khatiang reng a mi hring pakhat khuai na se na sat kha an wang ngotang an ti hial nge chutiang khopa khuai na se na sa chung po in voi khat ma na ti oma om mi alovin khot thlengin a mai na kala ma se in thlen nu a zong a khuwa sikin a thlen rualin khuma a let ngal to pani an ti chutiang khopa mi tur chhel chu ani bok khuai se hi then khat chuan zu kan ti a keini lama hian se ti hlirin kan soi thina se ti in ka han ziak mai ani e zuk ti thin tan po zuk ti lo ngai thlak mai chi ani hi mo mong lama thil se thin an omem ti lui deuh tral kan om po in mong lama thil zu thin po hi wang tak mai an ni a kalama vek mei kan zuwa wangwat po hian akalam thovin mi zuk thin ti te ka han zep tel ve mai maya tu man la ul lem lo ta ila a thil ton ama soi nge chu han ngai thladon ang miang keini chung kwa hi pi le pu tanga silai keng le ramwak mi kan ni a keipo ka hantlang wal chho kha silai keng ramwa nuam ka ti thin khop mai awa po ka wak na sa a keini ang rual puya chuan ke aya sakap tam an ombik po in ka ring lo ram hnuai chet la hrim hi nuam ka ti a ram hnuai a hian lo wanga min ti buai thei khop thil hi ka tong ngai manglo ka lau ve deuh nia ka in hriat te po vakal chilawa fia ngat du mi ka ni a hetianga ka fia na lama hian tum khat chu ka che sual trep nge mual pial kan ti mai apang le lam ram ngorai dup ni si apang le lam lung chemun ni le loi si a khon karam wa ka sangal nu thar chuya mual dunga ka chuk thak mek lain mual pang per lam ka sir ve lama lam thum lam li vel le ka hla thing tla tliak phe na tangin nula han nui ker ri ni om tak hi ka hretlat maya nui ri ker zo nu loka no sen trapang deuh hian angek le thet thina ati ra chuan ka hlau ve deuh khop mai ma se fia nge ka du awangin ka ve nai tanga ta nai fe ka thlen to hnuwa po thom chu ka hrerenga thing tla tliak bul loka chuan dingin thom lo chuana lai chu ka zuk bi thina ma se abon ma wangin ka zuk mu thei mai si lo chutia ka bi dak lai chuan hrui han che deuh dat chu ka hmuwa
chulam ka han hoinak chuan ka hma lok hrui lian thatak mai malpui tiat do na niang chu chumi hrui zam kual lai a chuan sakei thankin zet to hi alo bok reng chu ni in min se tum le min se du ningat se chuan a omani ti ka hriat ma dai khan min lo zuan dai thei to do na ni ti kan in hnai dana tang khan a chiang reng maya kawa mu la hian chiang zetin min lo en kar to mai le ngala chumi tum chu ram hnuya ka tlan chiat ma sak ber ani hialin ka ria pen som ve lai tur chu ka hnung tol hon hona ka silai chu ka lek chuak ngal boka ma se min se thei reng ani a min se lova keipo in kap thei chu ka ni te meu maya kap ta ila aka po ka kap thel havin ka ring lo ma se ka kap du ta bik lo ka en reng lai chuan hrui kuala tang chuan a zuang thla khoila ma nge a kal zui po ka hrelo nim buk zinga khan a bok zui ta nge po ka hre chuang lo a re zui maka keipo in ka kal san ngal wang bok sake hian khatiang khan thoman chhuwa the ni ti ka voi khat riat na ani a khang thom chhuwa tu kha sake khani tura ka ngai deuh ngotani silai hum reng chung sia tlom hne pakatlan chiat tumero chu a hnu deuh ndaya kumthum hnu vel ani ome chumi tum chuan zathangwa kan ramwa tumin ani ramwa ni khuwa hian midang han thurwal pui chiam hi ka peizong ani lo thina ma nia kalmai du chi ka ni awangin hemi tumpo hian keima akal ka ni nge zathango chung ka lutan phata tangin enge moti tak hian ka oma ka dan chu ka in soifia thiam chi alo ka hlau ti ila ka hlau chi a chuan ka hresi lova chung rila min mol tlat tu a oma malam pana ke ka han pen tur chu ka tim deuh tlat reng maya chu tiang chuan kala om ngai si lo ka hlau ti do nila ka hlau chi a po ka hrebok si lo ngai poi mo du lovin ngo chung lampan chuan ka kal zela ngal rual nu thar ka han mu chi na phei chuan karil ruam min mol deuh tlat tu po chu a re zui ve mai to ngal rual nu chu ka chui zela ngo chung ril lampanin ka lut thuk tul tula voi ni lai chu ngal rual chu ka phang nge ma se ka man ma in min lo mu ma sa jok zela an tlan chele chum zel maya chu zui le in atum thum na chuan sanghal sum nga vela lian chu ka kap luta hlau mai khuwa atlai deuh to a adang po han zui zel chak om viu ma se ka tlai chhelu tuk do na ka hriata wangin ka sanghal ka thluk sa chu khau pui kor hikin a phurna tur ka siama ka phur zui ta a kan pum ruwa han enin sanghal sum nga han phur zo tura min ngai chi lo mai theya ma se thil hi ma ni ti than lama chuan thapek dan te hi kan lo thiam riau mai lo ni voi khat chu aizo la khian nula pakhat thing zai dor ngak tu ka hmu to a ama khanu te sapan lam dewani a thing zai khoi chet vela hne so dan mai chu tlangwal pian thafe fe tam tak hian thing zai khoi che ta kher kha chuan an tluk lowang ti ka chiang sak mai chu tiang deuh chi a chuan kan ramwa war lai kha chuan kan ti thanga sanghal sum nga anglek te kha chu kan hu phur bik lo sanghal chu ka phura ka dara ka silai ka bat boka ka ho zui ta a zathango ka kal suak trep ti atangin ka hnung lama hian enge momin zui tu om tlata hriat na ka nei trana ka hnung lama ron pen revele sat thin ni om tak ka hriat awang chuan voi thum lai chu ka le hoi nge engma ka hmu lem lo wangin karil ru chuan mu tur po om hleilo thom ringot te chuan min ti buai lo top phia teril ruin hoile tum to lo chuan ka kal zela thuero ka kal man lo chu tiang ril ru ka han pu chu min zui tu chuan a hria emoni te reng ni ka sangal phur chu aron pot thin ni berin ka hria voi thum lai chu min pot ding chot maya ma ni lo ma ari ti na ka lain chu tiang a min ron pot chen mai chu ka thinarim ta khop maya ka sanghal phur lai chu ka ngat chora rang taka le hoin a tu phiang sen nge mo inia min ti buai chen chu le min zuam viawani chuan ron in lan ta che ka hanti fiak thaka ma se tu man ron in lan lo arit sia ka ha to bok nen ka thin rim kal tluang lak lo chuan ron in lan ngam tak si lo
voi khat ma min ron ti buai to su ka ti le nga ta sangal chu ka phura ka kalpui le ta pa mei lo fieng chen zet chu chim buai tu om lovin ka kal zui tam maya min ti buai zui to don lovaniang ti aril ru ka put lai takin ka sangal phur chu aron pot le sok maya hemi tum hi chuan min pot na deuh boka a hnung zong in leya ka thu chur mai nge nge ka thina rim boka ka chempui phorin rang takin ka in leta tu po ka hnunga chuan lo om se ka sa tang ti ril ru pu sa ka ni a chutia ka han hoile chi a chu ka hnung loka ka sangal phur tlak na bul chi a chuan mi panau pang fel ren ron meng phim kar mai hian chiang kel kolin min lo en khiau mai ni chu ram hue palian de vemo pitare mote chu lo om se ka sat chiang khopang ma se mi panau pang kum ni mi om velek loading fel at mai chu ka sat talova enga tinge min ron ti buai renga ipoi ka soyam ni min ron ti buai to su min kian san ro lau mi lo hian ka tia chutia ka han ti chi a chu nau pang mai ni si chu olian le porzet hian ron nui huwa a ori atang chuan palian otia ta ni anui huwa min ri grab zonga a han che zui le ngat chuan ka thina tirim zuala nau pangi ni emo nilove mo ka sat khopang che tiril ru chungin chu nau pang chu ka chempui chuan ka thei to pana in ka vai zui pop maya ka sat fu nge chuan ka ria ka vai na boka aleng lopa mualet liam lama chuan ari thasan sana thlang deuh fe a mu phak lo china chuan thom chu topin heti lai hian ka sangal ka chu ka phur thuaya ka kal zui le ta pen thum pen level zong ka pen manang nichina thom top na lama tang khan nau pang chuak em a trapri ang hiron chuakin ka om na mual chu a khok kal rai maya chu trapri in bengalu dan chu mak takani a trap chu ring takni po ina lang lo ma se bengalua a trap thom bengalu rual chi a chuan taksapum hi a fan ngal chuai mai hian a hriata kala hriat ngai mi a lo ka tirila ka khur deuh tatlat mai ani chu kalui ngiel ka hantuma ka kal hlei thei tlat lo ka kai za tha a khur deta ka pen hlei thei lo chu ani ber mai theile theilo malam pan tura ka han pen le tur chi a chu ka tukhuma tak hian thachak zet mai hian min ron nam ngek maya ka tlubok khup dora ka sangal phur lai chuan min del zui le ngal tho chua mai ka hantuma ma se nichin loka ka phur le ka kalpui mial thei sangal chuan min del bet tlata ka tho pui zo ta reng lo mai ani chu tho ka hantum ngial thina akhai khup zonga tlu ka ni boxi awangin ka hnung lama tanga min del bet tu chu sangal nge khani si in a ma aka phur wa zo sangal kha chu ani to lo arit lutuk tlat tal chua tuma tan ka kho mek lai chuan ka hnung jang khur lai zon taka hian kut vot thler thlor mai hian min ron nem chata zoi muanga akut chu ron son chhovin akut son na chin chu a vot kal zota aron son chho na lai chin po chu hriat takani ka thei ang to kin ka le hoi troka ka hnung jang amin ron nem tu chu mu nge ka tumna a engma ka mu thei tlat lo ka mit sir chuan engemo ka hnung zona ding thim deuh lur chu ka mu thoi pha a ma se enge ani a enge pian mang ka han mu thei hau lo thung akut chu aron son chho zela ka ngonga nget chet chu taron manin chu ta zet zong rol chuwa me vin ka tre chuak tuara tal chuwa tum el tiang maila tal chuwa chu soilo ka hnunga min del tu sangal tak ngiel po chu ka tal tha theilo reng ani chu ka bianga kut vot tak chuan min ron dap chho zela ka hnung lama tangin ka tukhum bul se ta chuan aron kun niam ni in ka ria ka tukhum zona chuan a thori sunga ka thei top tak me watangin ka ke chu ka han leng waka mang ang top khok tha top tak me uchua ka ni ve boka chutia ka han leng wak nuwa chuan ka chunga thil chu azang ta hok mai ka tho chuak theita rang taka tho chuakin ka sanghal ka po chungai sak to lovin ka tluk laya ka thlau ka silai chu ka chara
ipte puyero kala a renga wangin ka thei to pachakin malama ka tlan zui ta a chutia ka han tlan te chu amak zia mai chu ka kelama chuan min kai thei tu tur hruiemo nimte nau tak ngiel po an lo ngopui chung thel hun mai ani si a ma se ka tlan hlei thei tlat lo ati khai lak tok te hian engemaw hian min lo man zeu thin ni berin ka hria ka tu lek renga tluk zong tlu em lo ma ila a ha thlak tak zetani ka tlan lui zela tlu leka malam bo deuh du chunga ka han tlan che chon mai chu min nui zat hle ani nge yang ka hnung lama tang chuan nui uar ri lo chuaka chung te hlei chuan lawati zual ting to mai ka sanghal ka po ngai sak chang to lo chuan ka tlan zela chumi kuma waw pui muala lo nei pudo kaya te thlam lan theina thlengin ka tlana an thlam ka hmu thei china chuan hlau hlopa tlan chi angalan ka du lo wangin ka ding wanga pudo kaya te thlam ka thlen hnu chuan sanghal ka thu bak chu engma ka soilo an fa pa hne na chuan ka ha deuh ema wala mai ula asa kan inza semdon nia ka ti tangota waw pui muala tang hian za thango hi a hlutuk lem lo boka an pa fa chuan vakalin sanghal chu ol samte in an ron hona thlam an ron thlen pui le la hian zandar sari vel chu ani to ome an thlama chuan sa chanin kan in sema hemi zan hian an thlama ka riak zui ve ta nge zep na kemo khami hnu atang khan ma ni mayaram latakaram wa kha ka sim pha ta dewa ramwa ni khuwa po thurwal pui nei ram ka du zok ve ta tlata khatiang thil khatong non le to lo ma ila thei ngil mai zonga har khop mai rammi kan ti te hi an lo tak taka mi hring tan chuan a chowa han cho chi rual po an ni lo an hu hangin min fan dana dang chu thu hran ni se thil ti theina mak takan nei wangin mi hring tan han hne mai chi rual po an ni lo ti ka hre chiang ta khop mai hemi tum ni lova hian ka ton hriat mak ve tak mai pakhat chu ram huai a hring a hrana an chet chuana lam ni hau lo ma se khatiang ang thil mak khami zorama hian tong ven omangem o ka ti thin ka soi to angin achunga ka soi tak thil ka ton hnuwa kha chuan ma ni in ka wak ngai tameu lova ke ma ni ang rul vel tho zolian anen kan in kop zui chota ani kha awan duaya adam khu a sei ta lo e maya nupui ka nei kum takin min boral santani ani po kha ke ang bokaram wa nuam ti mi ani ve a kan in kop zui chot kha ani maya tum kha chu hai dai mual lama kan ram chuak du na hai dai mual kan ti chu tu na forest ram kan ti tak mual ken zel khu ta tui khuang lui thleng khuan ani a tun ma chuan tu na kong pui kal tlang na lai vel taka son hai dai kung lian pui mai om thina amual dung so aseya zo tluan tur phei chuan zo ve fe angai nge hai dai mual mong par thalaya son kan ram wak du na chumi tum chuan mong kung lian le sang thatak mai ra tam zet mai kan mu fu hlau mai kan wa hu la hian zong rualin an lo tlan nge a ram wak thang ve kan ni a mit me tangot po in kan in hre thiama a chak lama tangin ani in kap se kein nuai lama tangin atlan chia ka lo ka pang chu tiang tur chuan ka han mit meya ani po chuan lo hre thiamin mong kung chu chak lama tangin a kal hela kein mong nuai lam zong rual ron tan chiat na tur lam ni nge ya ka hriat na lama chuan ka lo chan khal thung zolian a silai thom ngai changin silai kaw sa akeng ran chungin thingbul tran chan chuan ka lo in ring sa rana zolian a silai chu aron puak tange ya silai a puak dur rual chuan zong lian thazet mai hi athlang dewa chuan aron tla thum ngal dop mai boka zong rual churin ange in ka omna lama chuan an ron tlan che tange bok an tlan chiat chak e ma wangin voi khat ba ka lo kap man lo ma se ka chuna pakhat chu ka kap fu hlawa zolian a zong ka ron tlak na thlang lama chuan atla thum thladopa zong dang an tlan chiat vek to awangin adang hanbe seile turom to chuang lo zolian ala chaklama tanga ron chuk le turani awanga lo nga chungin kan zong ka thak chu lo charfel thei mai ka in ringa a mun ma chu che ta har salem lo bok nen
zong tlak na lama chuan ka chuk thlata a zolian a zong ka chu a tlak na a hnai deuh boka thui po kal ngai lovin ka zuk mu thuai mai nge a ma se ka zuk mu lai a lo om dan chuan tirila fan rai mai thung mual dung thalaya lungmal din kong chen vela sang chunga alo thudum lura alian po alian thaviau mai nge zolian a silai mu chuan a pumbor a fu ani ti hriat tak main a pumbor mun thum mun li vel la ya tang chuan thi sen a luang chuak zaya thi sen mai ni lovin silai molu na hnu atang chuan a ril seife mai hi aron uai chuak du mai boka chutia kawa en lai tak chuan chu zong chuan a puma tanga a ril chuak chu azuk khoya na ati awangin azuk khoya ni karin lain a teu lo na samai ka mu lai nge chuan a ril chu a pot chum muka a ezui tamaya a maril nge chu a tep chuapa a hale a hain kara chuan a pot zut vela hetia ati lai hian min ron en hau lova a thukun deuh ngul nge a che dan chuan enge moti tak hian min rap riau maya alan nunga ni ti ka hriata wanga ka non le tum uai man to kha ka ni nge a ka silai chu ka met puak thei ta tlat lo ma se karil ruwa thian te sahliam po kap ngam lo ni ngot mai chu ka hre si a ka silai chu ka lek ko zota ka met puak zui ngal thora kan in hnai chil to boka a chalbora tak ka kap fu ani ti ka chiang atla thangal topa a thang lama chuan alumri thlasan sana heti la hian chaklama tangin zolian a chu aron fai fuk lau mai hetianga fai fuk ka han in ko lau hi chu ramwak mi ten kan ti thana ni a fai fuk buka lo chonin lo chukro ka han ti zuya zolian a po chuan thom di mangai to lem lo ti hria in aron chuk thlazung zunga reilo te a kabula chuan ron thleng thla in a zong ka thluk chu ala nun thu le ka non thu ka hril hnu chuan zong tlak thlak na lama chuan kan chuk dun ta a rin ai takin a lum thlathui phian le ngal thanglam korte chep deuh lai a chuan kan zuk mu ta a heta kan zuk mu po hian a hma a thil om dan mu velo zolian a chuan e khai hei anin ngei mel khop mai in ku ariel in an lo thi du na ni hi a tim maya kero ka thil mu khan ka thlir dan min thlak saka ka zong ka thlak le zolian a zong ka thlak chu mi hring dara kan in kuang chi a hian an lo in kuaral mai ani chu zolian a chuan enga ma angai lova kora chuan zuklu chilin korkova chuan aron the kai chodora zolian a zong ka chu ka ngai na mangtlat lo kan ho ko nga po zolian a chuan arita ti deuh ti chu hrengreng mai la ka zo ka ave tho wangin ka chok du talem lo tun ma in ram hnuaya thil hlo le han tri deuh tur chi ka hmungai lova a hriat po ka hriat ngai lo te lul nen zathang ngo aka thil to na tang khan karil ru suk the ka in thlaka ka doi taria wani ber ome in kan thlen hnuwa po zolian a chuan a zong ka chu alen zo ka wangin sa in semarot ta a hei ka kap ve thovalom ti hian mani ka hon mayang ka titlata asa po kha ka chanchak lo riawa mani ka kha kan hon ta a ma se an ni chung po khan engma phei chu an ti pha bik lo a dan ka mit nge ya ka mu khan asa nen lam khan min ti ei chak lo ani ber ome ram huain min hol he thil tong tu hian a hming le ni na te soilan adu chi alova chuti rualin atong tu hi mei chi ani in nu ani to nge a fa te po nula tlangwal ve don uai to an ni nge a ama soidanin soile te ang kum sang ni som kha ni a hemi kum hian mual thang theiram lova kan neya tun ma devin helai mual hi mual te takte hriam deuh ni in an soi thina ma se anu dewa chuan mual hi alo lian ta thut ni in an hria chu wang chuan mual thang thei ti mingan phuata ani ome a mual hi thang tak tak ani chi a chu arin om lova mual dang nen an hriat pol deuh wang te po ani mana hemi kum hian abinga lo nei kan ni a kan fa te hi school kal lai ve kan ni awangin kan nu pa chawin kan riak mai thin kan pa hi silai kengaram wa nuam te chi ani a
ramwak mi pasala nei chuan huai te hi angai khopa tlai lama sakhi te an lo chang du a savazan riak zon du chang te an lo nei boka lo abingin kan nei bok nen ma nia thlama lo nga chang ka nga mai kumdanga po kan ti than le kan ti fo thina ni awangin thlam lo nga ringot thi chu ka hlau em to lo fawang khu na lo thleng chowa ram nuai lo tui hul chho ta bok nen lo zo don hnai to ania kan pa nen bok kan riak le a tai khat chu savazan riak zong turin min chhuwa san ta ni soitong khan ma nia thlam lo nga chu ka hlau to lem lova kan pa kal hnuwa dar kar chan ve ve lo ka thlole hnu chuan ka bang chowa ban pa in mai an bai tur ka sik chho pa mul boka thlam ka then chho hi chuan ni atla fel chu ani to mai thlam ka then hnuwa meinunin cho ka chuang kaya cho chuan pa in mai an ka hik boka kan lo hi a zol deuh leka konga kham du khop mai zol deuh hi a chet vel chu nuwa ma se lo han thlo hian konga kham du bik riau thina ka konga nat deu wangin chuata ka thua ka hnungin thlam sut ka ngenga thu on deuh chungin mai an ka hik pa chutia mai an ka hi mek lai chuan thlam hnuai lama tangin kamal zon vela chuan enge momin ron chhun zok tua oma avoi khatna hi chuan enge modap chuat kara tangin thil zum deuh ka zuk del fu ani karinga chutia ka ke ka dana ka hanson hnu rei lo te a chuan kamal ton tona arwalin min ron hol le ta amak ka ti e ma wangin ka tho ngal zok mai bok tunge min hol kha ka han tiringota min chang tu phei chu an om lem lo a re zui vong mai kamal ton tona arwala min ron hola wang khan enge mozuk del pal nia ka in hriat to tlat lo wangin ka hlauril ru khop mai thlam hnuai lama chuan thoma omem ti in ka ngai thazui kara chutia thlam chuat lambia ka din na ngaya ka din reng lai chuan thok le khata kan thlam chuat chu rondo kang tuan omani ti hriat tak mai hian aron kang chhozot sota chuta zet zong meichi a thu chang ka tre teng tung to mai khum chunga zuang ka in ka khur zoi to maya kan thlam hi asang fe a hnuaya hian patling po dingmar chungin an lut thei hal ani sia chu tianga ron tong phatur chu pasang tak chu ani nge yanga yang he tianga thlam chu taron do kan zot nu hian na re zui wanga thom dang le thil dang engma ka hre zui lo ma se khuma tang chuan ka che son ngam to lo hrim khuma chuan ka ding khur zoya kan pa lo ho thlengin khuma hian ka lo ding ngata mei chom tur tak ngial po ka kal son ngam to lo mi o wangin kan pa lo ho nuwa eirong po kan bol thale ta chawani kan pa lo ho hian thil om dan engkim ka lo hril veka thlam hnuai chu azuk en chuak veka engma hmu lo thu min hril na a hnu daya kuma ve hnuwa thlam hnuaya khan naute hniak ni om tak mi hring hniak ni ngei si te tak te om dupa i hlau zual na tur mai ni in ka hria ka soi du lo wani kha ka zuk en khan ka zuk chok re veka lom ti in a soi le nu noa chutiang thil ka ton hnuwa chuan kan pa churam wa ka chhuwa ka phal talova a chhuwa le don ai chuan ria ve to lo mai po ka du zok thu thlenga ka soya wangin ani point min ramwa san ngai talo kan pa ne na kan omzel to wang po ani ma na le hemi kum hian eng thil dang lam ma kan tong zui talo wani